fapa thisen cancer leukemia natna enkawlna'n taksa chu zankhat atan hausa tak hnenah man to takin a hralh mia maya a in hralhna dolar nuai ni le singa chu a fapa zaina atan amamo miau atin ni du lo viau ma se atan du thlan tura wang to sia lung silo tak chuan angai zong po ni lo chu amut pui ta ma se azan manral pui pa chu azuna a wai tatlat mai le zingkar alo ni a poisa alak don te po chuan ami pa jok chuan thlahlel tak hian a enjoy vong maya thinlung ke chevek chunga hotel atanga achuak lai chu ama zana hun aman pui pa chuan lo khirh zui ringin ngoi ringa akal santak makawang chuan thlahlel le ma se asum I tawanga nom chen pui anga angai zui ta maka India platform rin tlak ber sunilion le nusrat jahan te machuan an siam betjilia kan lo loma che betjili kal tangin cricket match zong te HD quality in la loman thatak dong theidin huna ding bokro le jili game sa poisa I thun voi khatna max bonus cheng sangkhat changai dong theinga UPI le bank transfer mangin olsom takina da lu thei betjili hi lo zom vela chulkar tina iPhone 17 Pro Max dong theidin huna ron ding ro le betjili I download awangin cheng zani dong putin Facebook a I mu dani nu chia wanga cheng za somnga dong le in avain cheng za thum somnga I dong thei betjili a account siamin free spin za som ila dong thei cheu bok ka khotlai lovin betjili a izin kongron zo tran vero le chunu chuan fapa nein afa chuan natna khirh takawangin thi aswal mek ti reng a hre lo sarai chuan asum tho chhuwa chu afapa enkawlna'n a hlan fela ama zana thil thlenga wanga inthiam lo le rilru na tak chuan atu sop tarop mai afapa enkawlna'n hian lon lak tum ma se an lo phal ngai mangsi lawa apasala chungte avadir la in apasala pa chuan cheng khat po alo pe du heklo achan chu apasal hian achungte rem ti lo chung sarai hi anei luya heiwang hian sarai hi an ho em mai si chuta chapa an fapa chu car accident a la boral sui he a accident chana hian sarai hi pu da in an tu pa thlengin an tui thlar pha ta ani asum mamona asan emawang chuan a thona company a CEO hnenah chuan vakalin a hlo chu advance in avadil ta topa an CEO chuan makalo ti viau a chan po sarai hi ana thaniam ngai viau ma se an hnenah thakhat lek la thok ani wanga tin ni an CEO chuan sarai hnenah chuan hetiang ani te chuan nakin loka company pum himin chu sakve ki tum mayang a ti in musit tak hian lo changa sarai chuan chan ngai na shetalo afa padam lo enkawlna'n ani ti asoingam boxi lo a chan po an pu ber hian fanei to te chu a chhor du lo thina wangin he a hna a tho don hian fa anei to ti chu a chep tlat wang ani ma se an pu ber office atanga beidong taka chwa don lai tak chuan an pu chuan coding in zankhat hun min man puila idu chu ka pe angche ati ta hlol mai sarai chuan chu tongkam chu pomdan thiam lovin thin ur takin a an khum buana a chwa pa chuan kong khar po chun na takin a khar zui bok jaina hian sara hi amu ma chak mera changkhan mel tha ativiawa ma se adu zia atilang du ngai lo thung alo ni a chan po adet lai changin anule pa da chu an in ngei lo em maya apa chuan ngai zong danga nei santa ka phei chuan anu in me che mel thana zong ring lo turina cha hiala khatya sarai hnenah athu soipo kha a en chin na mai ni in me che duk dak lo ani nge ni lo ti shiat adu wang chawa khatyang som kha ani a sarai chan na le athin urna khan atilom hrle thung ani sarai chuan afapa en call to doctor laga chang chuan phone call adong zuya an doctor chuan ifapa transplant nei na tura thu chiang iron nei vatlo chuan damlo danga stem cell transplant kha kan pe mai don ania aron dia afapa nei chun khovela aro hluber chuan athi pha mayang ti a hla om hle ti chuan le ama a jaina som na khabo zui tumin office a chuan avakal le a jaina hnenah chuan zankhat ka ria pui chenga kamamu angza poisa chumin pero avati ta top mai jaina po chuan aruk tak chuan makati ve via maya chumi zan chuan kordum ha in apasal thalak chu akhup zong in ada ta a anin mu na tur hotel avathlen chuan jain chuan lo ngak ring to it's hello hle mai ti in an room tur lama chuan an in shruai ta ngala
sarai chuan rilru na tak chung chuan joina kianga chuan zan a hmangrel ta ni ma se atuklama chuan afapa surgery ti na tur fi chu petlak the ma se mani inten na chuan akhat tatlat maya achanu hnenah chuan rilru na takin atrap ta hom ringot joina la chu sarai zuna hian a wai chhun zomru tatlata ma se ala tilang ngam chialo vane thlak takin sarai fapa chu anzai thlo tling khop maya annu fa chuan an hlim ve em maya ma se a fapa dam lo a in kolpa angaya van chuan tuk tin mai chu anna a atlai thina anna chu thok thawiawin a idea te chu han tha thin viau ma se joina hian sarai hi atlai zia mai chu angai thelo thin viau tamaya sarai chuan anna chu atin zai boka mi fak zen ngai lo joina po chuan anna khirh chuan a fak ve thlot anna that em awangin joina chuan project how tak em mai chu sarai ko ta chuan ada zui ta ni chu project boy pui tur chuan joina chuan dubai a zin pui tur chuan ala ruat zui a fadam lo chu a chuan lam ngam si lo wang chuan sarai chuan naw om tur ruai topin a fapa ni khwa po la sha thathui lo le tong po tong thalei thei lo chu akal sanangai don ta ti chuan man mo takin joina nen chuan thlona a chuan chuangin an tumram chu an pan dun ta roi maya an chuan chung zong chuan joina chuan sarai chu zirchian tumin a han bel vel thina a han bikwal vela eng ang mei chiange ani ashadu ni mase sarai chuan na abu kalu pui le thin si kha zankha voi khat ma sei chaw lo turin anin tiam awang po nima na le sarai chu an na zo wa buka an client te po chu a in biak rem pui zung maya joina chuan a chuang ru ngei mai meeting zo chuan zu in puya som zo ma se sarai chuan alo nar fi thla thaka zaina chu azak zok ti hial mai mule ma se beidon chu atum mai lo mel khop mai sarai hnenah chuan zankhat min mut pui le la dollar mak da duai ka piang che atile ta topa hemi tumpo hian sarai ngai dan chu ani lo le khirh mai elevator atang chuan a chhuwa tau san le ta maka zen chuan an zui ve dewa ma se relo te angoi san le ta zoka sarai in thinrim taka beka khai chhuak ve lai ta chu thlirangin ho atum te a shethiama lodang betin ngai damadil ta eng flight ma tun huna yan a thlok chuak don lo ngai ngam ta khan lo mula kaloti boy lawang che ati nuwa chuan sarai po chu a in beng dai theita a atu ka chuan hove in thlona an chuana chuan joina chuan zo lo theilo ne ya ama khat min mut pui do sia tuna enga tinge idu le tlat lo ti in azo ta tok mai sarai chuan chan po lo chang pe lo ti chuan thlona atum ve le chuan sarai chuan afapa omna hospital chu afapan ngala thildang zong ain afapa hi angai poi motin ni zaina la chu sarai zuna alo waina satial tial mai sia entik lai puin sarai ringot chu angai tuana omsi ti chuan nathil chuan lamin sarai chu zanria kil puya asom le ta topa achanu lo shwai ve turati in ani po chuan achan pa pakhada lo shwai ve don ani nathil ani awang le klan te an kompa don awangin sarai po chuan asom na chu narngam telova mase zanria kil tura an thu tho lai chuan sarai chu afpa chuan alo kol tlat mai abut ma in anu abedu chu alo ni a ti chuan sarai chuan dua takhian amangai zia shilin tui takamutur chuan cha mase chutianga asoi lai tak chu jain chuan hnunglam atanga ron shemanin marketing e mai sarai hian ngai zong nei reng ani mo ti ngai dana nei ta amut po of ngal vek mai ni sara in ngai zong anei anga angai ta ka chuan anna chuti house taksak po apoi ti talova thani chunga zo chau tur kha karthum chunga zo turin anor ta hiala mase vane lak takin achan fil tak ti mai chuan nileng zan khwa chuan alo pui ve hlok mai project chu hun tiam chungin ape man lowang ti hlawin sarai po chu atang khop maya mutmu po tu athaman lawa akhosak ta ka chuan at chaw tong khong ve ta nyang an pu hnenah chuan choladil ta hiala chola lak chan hi joina chuan sarain abial pa ne na hun fal nei andu wanga angain sarai chu abial pa ne na hun mangduna angai le mya mai hralh khat atangin athik thu lo ti cheve em ringot chu ni mai si amut zong a chiat le vekta ka chuan anu le farnu te po chuan a om dan dang lam chu an lo muthiam ve a aril rup lak pen nan charity project atel turin an som to vela jaina po chuan an som na chu apom ve mai
ama ero chu ama thong dot tur thil a hriat pha don ta ani he charity kal tang hian mi hausa tak te chuan hospital a pang kan survey te chu an tran pui thina hospital director chuan until ti awanga lom thu lo shil mol pa hian a hmalu ka mi panau pang pakhatin anun na achan trep thu te chu alo soya anu in ahun taka surgery ti na tur lo pi man lo se chu a thi pa tur thu a soi pa chuan sarai te nu fa no pang tang te ne na lo infiam mek ti om na lam chu kok ta jena chuan thil zong chu a she thiam ta war mai sum angai nat wang le a kholo wang ni lovin a fa panun na chan nan a hnenah a taksa alo hral ti te chu she thiam ta ma se sarain athuru pholanin a omti a sha chuan atma achan to do na ni ti sha in shi omti takin a chuak ngala jena chuan pona a thulai chu lo enjui rangin vanem chu atum uta ma se no chizwar angthuka angai awang khan ahmalama alo ngai nep to thin na te kha sha chuakin in thiam lo na in a khatlak lo si in lama ho in mutmu po atwa theime ulo ti chuan zanlaya pel duai to tia sarai te in lampan chuan a kal ta top thudik ashiat adu thu awashil chuan sarai chuan kongka chu khirh na tuma ma se jena chuan lo dang watin engwangin nge atira khan thudik min shil nga lo thudik soila chu ka mu dan che pu adang te yanga khatiang khan nangma za lo tak khan mutpui turin ka som lo wangche atibok ma se sarai chuan an kan ne min lo chang theiri bik si lo anule pa boral na le apasal boral na khan achong na ema afa pa wangin beidong lovin ala tang fan ani ber mai apasal boral nu loka khan afa pa chuan leukemia natna anei ti asha chhole ta a asum khol ang chu amang ral lo thei si lawani ti chuan du lo hle ma se ataksa chu zankhat atan a hralh pha ta hialani kha heng a har sat na zong te hi a shil nu in kanin kum kai na hi ti cha ga du atita a jena po chuan thil a sha swal na sa hle ti in sha chuakin anma te po chu a hau thak thei ang ber tura alo ruwa man sak chu a in thiam lo ta hle maya jena chan pa le a business partner karama po chuan jena mi zedang lam riau chu mu ve in sarai chu anna tanga ban lo ram turin alo ngen ve hiala a shima company a hian me che pasal nei to te chhor du ve toro tin an hau ta hiala chu ba ka ina thok te har sat library thla thlam ngai su ti na zilbok hetia karaman sarai thlawang lo ho na chan hi sarai alo star ve wang ani ti jena hian a khirh lo sarai hen ha azom tir hian tlai lau taka sarai tlan lu tur le karama chu anin supal lau maya anin sutna lama khan sarai khan a USB alo ti bo pal lau zui meeting an nei lai chuan sarai chu mang ang man le maya mase karama chuan aron pelet le lau mai chuta tang chuan in me sha chawin sarai idea le na tho chalu tuk chuan karama ril ru ala peng le maya hospitala charity atan until pek tur te chanchin atang khan karama hian sarai din mun tak chu asha chho ve ta a afa padam lo po chu ashan pa liawin awakan nge ani sarai chu khonga ile a poisa po amamoni phot chuan dil she lo turina shil ta hial bok hetia karaman akhongai na te hi sarai tan chuan athlamuan thak le takang le atuka chuan jaina chuan meeting kovin sarai hi anna tangin anban du angem ti rel hawadu a adik tak chuan fa anei to thu a se plat kha company policy kal animia butin ni jaina chuan anna atanga ban ringa chu nuam lo ti na lian tak anei thopok ma se chutia an soi ho lai tak chuan a secretary chu lo lutin sarain bana lekha azia chu aron submit saktamai jaina thin po aphurang ve sot chuta le sarai chu ama nge chuan vapanin abana lekha kha apum lo thu avashil tamya a anbula lo omve sarai chanu po chu alo in thiar film ngal vata jaina chuan sarai chu vatnai sotin ngaidam avadil ta anna chu ban san lo sham turin ange na ma se sarai ril ru chu anna tur angin anna vek to sini atum to chu ti tlanga tum bur ani ringot karama po chuan bang lo turin alo thlem ve ma se anin thlem thlu thei ngang lo hetia lu la chuata tlat mai hi jaina chuan pomdam alo tum bi khau lova anwaya thok pakhat ne na chuan sarai chu en thlatura cha in company danga na adilem ti te chu she turina cha sarai chuan nazong pa chuan afa padam lo chu ai en kol ringa ni khat chu company pathum ngot hian interview po ngai lewa na an pek tur thu an ron shil ta hlon mai sarai chuan makati runge mai a chanu hne na chuan athil to na han shil chuan a chanu chuan makalo ti lem lo
achan chu jena khan company lian tak tak te bekwalin sarai chu hna pe turin alo shil kwal vek ti a hritlat chu thu saria in a sha chuan company lian tak takina an somna a chuan alom ta haulo jena chu angei pha viau zo a chanu po chuan heti taka sarai jena ho tamai hi angai na shelo hle sarai chuan apasal than awatlo chan te chuan adil runat na zong zong te chu avasoi china ma se ni khat chu thlanat lo lai chuan apasala chung te chu anlo lang ve hlol mai ama khan sarai khan apasala pa hnenah poisa pu ka vadila alo pek du lo mai ba ka atu pahar sat na takngial po chu shiat sak adu lo ni kha ma se apasala nu chuan atu pa chu alai na tlata an in chwa sanin atupa enkol tur chuan sarai te na chuan a pha ta hiala sarai po chuan apasala nu chu to takin lo dong song bokani chutia afapai na boral santo nuwa anupuina chwa santa boksia chuan pa ber chuan athil ti swal chu a sha chuak to war maya afa pathana lungai taga adin lai chuan afa patharau chuan ron tlu in atupa le amonu atui thlaringot chu thil dik ani lo zia ron shila chuta china chuan in ngai to chuakin sarai te nu fa laka that chwa chu adu ta ni sarai hnenah chuan ngai dam dilin an tan thei to pa chwa tur thu chu shilta a mase khale chen sara in har sat na to lai khan akhongai na alantir du hausi lawa sarai tan po chuan voile khata ngai dam le ngal wa chu thil har sat takani khun aloliam zela sarai fapa po chuan dam takin damdoi in chu achwa san ve theita a in an thlen ve le chuan apasala nu chuan alo muaka ma se ama chawin a local haulo pa ber chuan a local pui ve reng mai ma se ani chu kara lo thu in a soidu te chu anupui kal tlangin sarai sha tira lo du ve chu ni in thok le khata min ngai dam thelo mala katupa tal khachu ka mu ve du ati chuan sarai po chuan afapa chu apua ko mu ve mai bok sarai yan ngai dam theiri lo ma se pute mangai na chu afapa yan aphu ve tho ti a hebi glawa chumi zana pi ber ho nu chuan chota le kha bek thar lo in hung chu amu a achunga chuan savun iplo omin sumfai chanem takhian lo khata sarai chuan he sumfai pe tu hi a shengal mai ani pui amamo lai zonga ngoi tlat si kha tuna taka ngai dam dilin an laka thatan ron chwa le thut si chu sarai hian angai thiam hau lo mai zaina la chu sarai ban tak be wang chuan anun ram lo ngoi vek ani oma ma se sarai project khoi to nu kha rampon lam thlengin mishiat alo hlo lawa chu wang chuan atan sarai biak na rem chang chu aron in her chuak don a ang tariang mai sarai in an company minga ti thatak emuwan chuan tlai lama avakol ta a nathila thil poimo soidura oma in huang avati chuan sarai po chuan alorem ti ve maya jena chuan ngai dam dil non le in ingang har sat nange alo ma chon a sha thiam lo thu te chu shila soithui tel telin sarai chu adu zia shil don lai tak chuan sarai chuan ama a jenan sumfai apek za chia kha dokana chuan da in akal ta dai mai suma mo lain ataksa chu zankhat lo shal to ma se ahnulama jenan amu ne chunjom na kha na alati in alangai dam theitat lo ti chuan jenan apek za che apek ke le chuan anin kar thu acha pha abe se ni jena chu shil hai taka om nuwa atiat laya anin hlui china chuan avakal taringota atiat lai khan anu le pa the kha anin hau reng china anu chuan apa chu a uire ti sha in jena chu achwa pui ta daya chumi nu chuan apa po chu angai zong kuta aboral ta dai bok heiwang yan me chena zong hi aring lo ngal bura sara in ahlo advance salak adil ni po khan me che tuk dak lo tak ni anga in amu dana niam reng ni kha amai ro chu angai anga me che om thadu lo alo ni hau lo ti asha china sarai alo mu dan chu a in khak danglam tran ta vek mai ani ni teliam ve zelin architect ho award semna hun chu an mangdon ta a karama chuan sarai le afapa chu alo wa shwai ve mek bok joina tenen do kan khat kil hovin joina chuan sarai fapa chu biak nela tumna sa hle mase sarai ngai chu thata wak lovin anin biak na ti topnan afapa chu ju sa intir ta dai an program chu kal zelin sarai chu award dong turati ani chuan lom takin stage a dong ve a lom thu soilai de chuan joina chuan lo en ringin adu na azwal tul mai sarai han atna atlin ema wangin joina chuan a company lo zom le turangenin ilom na ani don phot chuan karamakuta engkim kadanga reilo te chung chu ka ombo ri mayang ati ta hiala
Karamanien na intokanga kalauti buai lawang che ati chuan sarai chu anui suk mai hepa hi kalaga a in phan hiam tatak takani don hi ati ril ru reu rewa jena chu asoi ange in a ombo ta dai mase sarai bak chu aril ruwa an om chuang lo sarai a company alo zom dona a chanchin ziana alo thelu te chu share chiangin athil du ber chu napang hospital siamani ti mu a chu jena chuan ti hlotin sakatum ta uluk takin sarai du dan ang chuan lekha aduang chana asakna tur mun te chu uluk takin a thlangkwal bok sarai po chu atna a lo buai mop mop lea akianga omreng karama chu azuna awa wai ve na satak o nikhat chu zanjakil pui tura som chwa atum ve nge ya ma se a soi tu ma soi ma chuan an tho pui te chu an lo lut man ta sia athu soi chu an lo she thoi man ti a shat vele karama chuan grupa zanjakil ho chu arota zoka karama hian a me chenga izon ruk chung chang chu jaina hnenah chuan phur tak hian a soi vela jaina la chuan sarai chung chang ani ti reng she heklo thuron te chu alo pe vel zui chuta chapa sarai chanu chuan karama chu alo star ru ve renga an zanjakil ho na tura chuan karama mu atan moi thei ang bera in thuam atumani ma sele a in siam lai chuan karama chuan lo kolin midang shat lova sarai ne na chance pe turin aron gen zo khat mai ami pastar lai mek chuan a chanu alo du zok dai ti a shathiam ta aril ru po anave viawani an company subordinate Mr. Welala chuan na thok tu te zinga in ngai zo an ti lo sha in jena hnenah chuan awa ang shepa heta chia hian jena chuan thil a shathiam ta a chian pa me chedu em kha ama pona lo star mek sara I ani ti sha in thik na hlirin a khat zui ngalani karema chuan sarai chu restaurant changkang taka hian local puin abial nu ni tura lo somatuma ma se anti ti tuilai tak chuan jena chu lo lut hlolin sarai la chuan karaman restaurant a ashwai na chan chu jena ne na in mu na hun siam sak atung wange mo alo ti fata lung oi lo sit hian a tho fata a chuak tanal nal mai ani jena chuan lo zuin pona chuan vachel dingin ka mangai che I hlata ko thelo atita sarai ero chuan a oilo mel khirh mai min mangai ni la khati khan min musitin no chizuar ang mai min som lowang ati ve tlat boxe karama po chuan athu soi zong zong chu lo she ve in min lo bum na sakhop mai ti in a house ka jena chuan athu soi omzia I shelawani kha nathila lom kha zan khan kan in mu ti in a soi mam thei sham karama chu ashila hai nge mai boruak adai deutia jena chuan karama chu alonga avatlo in thil thlenga wanga ngai dam vadilin sarai kha kamu masak bara tangkhan du ngal topa ma se kanule pati in car chhelu tu ka wang khan hlauna lirin ka khatsia ti in ashilfia karamanian hian tet lai tanga lo in kom to anni awangin karama po hian achhian pa thu soi chu alo shethiam ve mai boka ti chuan jena hian a mei chedu ber thin lung nei theinan naupang hospital sakna chu tran atum ta a ama sarai nge hi project boy pui tu tura ta na ruat ngal bok sarai in a project khoi tur chanchin han sha chian chuan alo hle maya jena huat na te chu dai song mai ni ma se ama zana restaurant pona an in belai thalak chu internet lama alo dar tlat mai sarai chuan ti ngai na shat lo thu soin jena hnenah chuan lo ching fel mai turin angen ta top maya a chan chu jena hi entrepreneur lar takni in me chelama aming chiat a hla omatin ni ma se jena hian sarai hi adu wang hian chu tia ming chiat pui chu alo poi ti wak lem mya lo maya sarai hnena po chuan ke chu ka boy lem lova nangma nuami ti lawani chuan ka ching felange atia athu soi chuan sarai ril ru chu khoi ve viau mai apasal bo rala tangin kumnga la yaliam to a pasal ti lova tu man hetiang takhian an langai hlule lawani ma se ama angkhan a ho em to lo na chungin jenan amma ngai thu shil non le a bial nu ni tura asom ero chuan ala du chia chuang lova jena ero alung nur to em lo a chan chu zoi muangin a thin lung chu ala nei sakang ti aring tlatani sarai chu supplier pakha chuan ron mu in anna a in sui zom pui tur chuan ron soma ma se sara in a hanzir chian chuan hemi te company hian thiamna an nei te chiam lo ti sha in
in tham na manga ron tho puyan tumani tia sheta a moi nai takin asom na chu alo nar fithla thak mayani ma se zana chuan ko la dung ta jin lo takin kha supplier kha an in zona lo ding tlat mai a in rem siam pui lo chuan a fapa ti na ta te chuan ala ron vau zui a chanu ti mai chuan jena chu kol vatin thil omzia chu awashil ngal wata jena chu asaphat mai ma se sarai te inawa thlen chuan miswal pa chu alo tlan man dai si jena chuan annoya thok pakha chu kol vatin chu supplier chanchin chu lo zir chiang ngal turina cha ngala sarai po chu tong thlamuanin ka om chung chuan engma hlaudu su atia akal ma chuan sarai fa panena chuan fel devin lo omla inu thu lo oyang che o tia cha ve thlapin sarai lung po chu ati oi vurvur hle mai karlova supplier chu an chui chuak ta a omna chuan vokalin jena chuan a tham ngal ton maya karma po chuan alo pui ve boka sarai alo vo vela wanga nattaka an hau nuwa chuan an kal san le ri a supplier chuan phuba lak atum ru hle thum jena ten an shat hau lo chu he supplier hi an company el puin an ron tirani ti chu ni hepa hian abos hnenah thil thlen dan chu vashilin awa vuina sa hle maya engruam manna tak ron nei tumang mo pa hausa jena chuan a mei chadu ber chu len chwa pui le turin akar changkang tak chuan awalama art exhibition a chuan shwain painting te chu an clear dun dawa jena chuan sarai painting clear lai chu enin tha ati zia tele adu zia chu a shilpa neu tongkam thlum taka a chhai vel ta ka chuan sarai po chu alai ve viau mayani jena hian sarai hi adu viau na chungin anu chuan an kho sak mil pui ang chau nupuya ta nei se adu si khamizana restaurant ko ta an thala kha lo hu ve in sarai hian afapa hi angai zong zo kanga angai mia mai alonia arem chan lai ti in art exhibition a chuan sarai chu chwa chhal ta mia mai ka fapa ni na in kara hian enge om ti in a zot ta sarai chuan thatak lo changin kanin kara engma a omlem lo kha thala kha chu mi in kan shat lo hlana an lo la kania kan landan ang khan engma a thleng lovania ti in a chang ma se jena nu chuan athu soi chu a oidu hau lo musit tak chuan a tong khum ta bor maya jena alo lan thutta ka chuan anu chuan lim changle ngal watin sarai abyak dan te chu a thak ta daya sarai po chuan jena nu mi zale rilruput mang tur chu a shathiam ngal mai bokani atuka chuan jena chuan painting pakhat chu man to takalo lein sarai te na chuan ava deliver tir thlapa sarai chuan moitivyaw ma se ngai ngam taka pom chu har ati hle thungmaya achan po fappa nei to ani a ngai zong nei turin adin munin azirin alasha cha selawani jena po chuan a har san nei asha thiam ve hle ni in alanga I in pe hun ka ngak fan ring thawang ti in atiam hialani hun lo liam zelin jena chuan project har buitran nan choi khoma huai hota mitam tak somin thu asoina te chuan sarai chu anna tho thata wang chuan a fak zuala chutia mi shata a fak tak chiam lai chuan sarai chu lo lom vur viau ma se jena nu chu alom ve hau lo midang ne na an om khom chep thup lai chuan sarai chu ti mual phawatum ta sarai chu afapa ngai zong luya pu in apasala pa hnenah po poisa hlir avadil thini in asoi tamai sarai ril runna lutuk le zak lutuk chu athau ta ngal mak jena chuan umzuin khemlung oitum ma se sarai chuan in ngai zon na po kan la tan lo chung hian tu na tanga min du lo tu in katan har satna asiam du ania han in ngai zong tak pheila chu engang har sat na nge ka ma chhonang atia hun thol in peri photang ti in akal san tani jane chu anu hnenah letin sarai amangai thu chu anu hnenah chuan chiang tak hian a shila ani lo chu midang nei atum lo ti po asoi bok ma se anu chuan sarai chu mei che thalo takani ti in alo tang ve tlat thung si sarai asoi chat chun zom tak shepa chuan jane chu athin ur ve ta ama chu soi chha se enga ma angai lowang ma se a mei che du bera soi che kher chu atei thei tlat lo atiat lai changa anu laga alung oilo na te chu soi chuak fekin apuak ke veta engtik lai pu in min control ituma hei wang hi ani hi kapa po khan ngai zong ani tin an khum ta shepa sarai te lo hian ko om theilo
eng ang pon phalo ma la kan nei don tho atita ni anu chu ariruana hle maya atrap ta vaka ma se afapa in a hau shepa wang chuan athiam lo na te shedu lovin sarai chu apu le ta vek sarai laka chuan phuba lak ngei tumin a in ngai tuaru sau maya sarai pasal boral ta u naw pa chuan anupuin an fa tura pai lai chuan a secretary nen an lo in ngai zong ru renga ni khat chu anupui nuri chuan a phone a chu nu ne na an thalak chu a mufu ta ril run na taka chapin amo na chung ko hnenah chuan thil omzia chu a shila apa chu thin urin a fapa chu a hau ta shepa ma se a bp lo buai thutin ama chu atal buai zomta heart attack ne izom zatin hospital panpui ngalani anupui le amo nu te chuan hospital a chuan zui ve in nu bermang ang lutuk chuan sarai chu va phone in an chan sin te avashila hospital a local ve tur chuan awang ngen ta top maya jena nen chuan an vakal tangal vanei thak takin jena hian he hospital a surgeon hi alo mel sia thalo maya thattaka andam lo chu zai sak tur le a thathei ang bera enkol tur chuan a shil tangala private room pani ngot mei chu a chung te lo ha chol na atan abyak sak ngal bukani sarai chuan jena khosak dan chu makativiawa apasal boral ta chung te thlenga adwat sak em mai chu a in thlashung zok hle mayani pa ber chu hlothling taka anzai nu chuan in laman ho pui ve theita a ma se afapa omdan wang khan nge ni ahlim thei to hau lo sarai po chuan apa ahlim thei lo ti a sha chuan alainat ve hle maya afapa nen chuan an vatlo ve hiala sarai fapa chu apu mu vele akwa athin lung sak tak chu anem ta duak ni in alang sarai hnenah po chuan ngai dam dilin an laka ril ruchia alo put ngai lo awangin lom thu te a shil zo khial maya tin engtia rei nge adam don ti a shat to silova adam lai nge ya sarai laka that chwa atum ta bok sarai po chuan an hun kal to te chu sha chuakin ngai dam har ti hle ma se apa chu angai dam ve ta a chuta china chuan apasalanu le pa te chuan sarai chu an fashion ang che in an mangain an duat ta ani ni khat chu sarai chuan nuri naw pai lai check up tur chuan a kalpuya an kalna chuan nuri pasal fila chu lo lang hlolin anupui hnenah chuan ngai damaron dila a secretary nen chuan an inzui to lo thu te ron suin ama chau chu a mangai ti te chuan ron thlema sarai po hian apasala una pa hi hetianga miten om ani hi aring phalawa ma se athil sha chu thudi kani miau si nuri nu tra chuan thil omzia shat vele chuan a farnu thawang chu alo hawvea fila chu kuthak ngalin anin hambuaina satamaya vanei thak takin police ho an lo thleng thuaya an panhi chuan police station lama an shwai bo ta dai maya nuri le anu chu thil vel ti fel tura la omin sarai ero chu police station lama akal ta thunga jena chuan an chanchin lo she ve ni ngei turan ni station a chuan lo thleng ve hlolin ti thei ka nei chuan ka thei top ka chuang ti in sarai chu shil ngal thlap fila chu lo chuak hlolin sarai chu ron tong khum ta I pasala boral to a kan chung kwa lo boy ve na chan turi nei lo ati ta fuk mai jena chuan angoi san mai mai hau lowang le fila chu na taka vawin akal tir ta wang mai ani sarai chuan jena hi miril ru tha takani aring to a an holama te chuan a en vung to ringot athin lungin jena hi anar lauti asheta tulanyang jena hnena chuan a huat lo zia ha soi ve ta ma se in ngai zon em chu alangam chia lawani jena chu sarai thu soya wang chuan a phur leya I in pe hun kalong ngak charang ti in chu zana tan chuan an in mang tha ta a me chelama boy ngai hau lo jena chuan a voi khat nan a me che du ber ne na anin mu na tur chu nuam thei ang berin a bua sai to vela sarai hnena chuan a mangai zia le adu zia shil non on ma se in ngai zona bulchan puya som le chuan sarai chu a in ngai tu na sa hle maya a fapa ngai tu wangin ngai zong nei theidin huna dingin a in shari silo a dan chu jena chuan lo she thiamin ani le ila in pe lawani kha ka ngak thei chelom ati sam le eta hetiang khopa a che thiami sarai tan chuan alom omin a ha dam thlak viau aduka chuan jena chuan anu somai hnena chuan sarai nen anin kar chu shil vea somaya chuan kalauti boy lawang che u ti ve mialin a fapa du thlanna chu apom pui ve do ni inalang ma se sarai chunga aru ka thil thalauti atum ran mai zankhat chu somaya chuan
charity auction a host ta sarai le fapa Ibrahim ate chu som ve bokin zeina chuan lilam turin pot nal tak le manto tak chu alo do nei ta he an lilam na hi nau pangpui ngai te hnena an hlan le don ani he until ti hian sarai chu atilom hle achan chu afapatan ataksa chu alo hral alo nga hial to ni kha tuna jena chuan anei te ui haulovin no pangpui mamo tan ape chuak chu ani sia ma se hemizan hian somaya I chuan sarai chu shiom takasiama tumtlat somaya I chu stage a chawin thu soya afapa le sarai chu engtika emo nupa a anla insiam the arin thu soi chuan mi pui chuan anlom pui hlom hle ma se journalist te chuan an chanchin hi an she chiang cha kin anlo boy pui chun zom ngal zat mai jena te chu an anuam ta haulo anu chu ashanga kovin sarai pon ka somna ala pom lo lain enga tinge khatianga isoi tak mai iti za thak e mai ti ina hau burbura anu chuan idu thlanna ka pompui chia ka soi ve mai ni kha tia chan chuan jena chu lung oilo tak hian akal mak sarai fapa chuan anu in akal san mayang ti alo hlau hlea ngai zong chu soilo pasala nei san phei chuan hlam che in a om mei donin a in sheveni sarai chuan afapa hlau thona chu a thleng dik don lo ti hnemin pasal nei san lo tur chuan a in tiam ta topa ni khat chu sarai fapa Ibrahim chuan api te ina lena ngen tlatawang chuan anwa in shwai ta nge a apu hnenah chuan apa chanchin te zotin apu chuan zoldo takhian apa chanchin chu alo shil ve maya a thalak te a entir boka nuriril runa chu pindandanga alo hnem ve meka I pasalin arin omlo san che khan nangma awanga nilawa shi om ti reng to su inaw pai lai tan khana chalovania ti inalo hnema ama chawa afa a enkol dan te chu soin nuri fui nan chuan amanga ma se an hodona afapa chuan api le pu te hnena chuan kanu in pasala nei huna in kyanga kalo theyangim ti na zo tamai api le pu te chu an meng phok vio an ompuinu chu afapa juice ve intir tura shilin an talbo hlan chuan thil omzia ashiltani jena khan abial no ni turin min soma ma se ka hnar de yalom ka fapa hi entika ma ka hlam chhia lawang atia pi ber chuan jena chu felati ziate soin an pa in surgery ama chon tuma apuya wanga alom ziate soin sarai hnena chuan I hlimna turani phot chuan idu thlanna lom atia pa ber po chuan soitam vaklo ma se sarai du thlanna chu engpo ni se aza sak tur thu soin atu pairo angai to viau ti asoi thunga ina an ho nu chuan jena chuan alo muak ve thlapa Ibrahim chu thatte kalo bia in alo chiaw awvea ma se Ibrahim chuan nelo mel taka enin atlan lu san ta dai anu hnena chuan apa in min thlir reng chinania ti in apa thalak te chu akhum chunga chuan atar tir ta hiala athu soi chuan sarai thin lung chu akhoi nge mai pon awa chwali nu chuan jena chuan alo langa ka jena chuan kanu wanga shomi ti tolo nan thei top ka chwa ang ati chuan ama chau hi kan buaina anilo tam tak paltanga ya ti ina changa a chanda na tang chuan jena chuan ala nar riau ti alo shetheya jena po chu amang ang ta deuh vyang maya ifapa hi ngai twala pa mamonia kadam chungin ka veng hi mang ti ka tiama che ati ta ka chuan sarai po chu adam vele ta dewa jena chuan anu chu sarai hnena ngai dam dil turanurin somaya e po chuan ngai dama vadil ve mai boka ma se boina pakhata paltang zau chati in boina dangalo in chop chuak leta achanu ti mai chuan engfangin nge inin hual ti hikalaka isiap ta ti ina chwa chal tamai sarai chuan angai dan kha ani lo ti in thil omzia chu shilfia uluk taka shilfa in zankhat an mut dun kha chu asoi tel chuang lawa ma se timai chuan achia nu thu soi chu a oi haulo jena le sarai te anin hual ti thu thanga om khan karama chuan alo thi khle maya aril rulak pe na sarai chanu timai chu alonga zanra kil pui turin asom ta top maya timai po chuan karama hi alo star ruk reng to wangin anya lem lova zanri an gil no chuan an thil ina wangin an ngai alo sam to deu bok nen an in kis ta hiala timai chu alom vur hle maya an kara mangai na piang ve tran ni in aring mya ma se karama mi zia chuan ati beidong le si a text chu soi lo a call po a chang du tlat lo sarai chuan a chianu mi zedang lam riau chu mu in thil om zia zo tat topa timai chuan karama nena nin kar chu suin
engwanga min hnol le singe ni ka che thiam theilawani atia sarai chuan karama chu va mu in a chianuri ru chu tina lo sham turin angena mase karama chuan timai chu amangai lo thu soin zanra epui tura alo som khirh kha a in thiam lo hle ti alo shila anua timai hnenah po chuan ngai dam dilin nang chu mi fel takinia keini ang mi swal chu kop du su ti in alo fop khirh te kha a in thiam lo ti asoi buka nakina inat ai chuan a hlim chhona khan kan kal thui ma in kan inkar ka ti top ta ni kha atia timai chuan a star em pa la ka tang chuan a be sei ang mangai na adong don talovani Jane chu anna a boy ve chin hle ma se tuk tin hian sarai chu kolin tuk thwan e puya asom ze a ma se tu khat chu azona kar loading in silain anron tin tatlat mai Jane chuan silai mu dongin leya chuan atlut topa miswal chuan voi enge mozat kap nonin Jane chu ni khoshilawina omta hial mai hospital a rang takatlan pui ngal ni in a chanchin sha te chuan anron ngai ven ngal wata vane thlak takin a taksa a poi lai silai mu khan a fu lo hlauti doctor chuan ron soya ma se a har cho hun tu re ro asoi thei mai lo hetianga Jane chunga chetla tu hi chat tumin thei to ban chuang nga la police te chuan CCTV camera te an en nuwa silai met puak tu chuan voi thum akap ti an theya a car license plate po alem ti an mu bokani hetianga ni ta ka chuan uluk ta karwa man lok vek thil thleng ani ti an thiam ta veka thil thleng chungchang shat vele karama chuan nasera mela mi thlang ngal ama karkal ta khan in sakna ando kan chu achim thuta mi pakhatin hliam na tak tuarin mi panga dang te po chuan hliam te nawan tuara heiwang hian Jane construction company chuan soya hlo pha hle ni ma se he thil chim chan an chuina an na thok pakhat chuan an in sakna bungrua te chu an supplier in a uluk lo thu aron soya chuta karamale Jane te chuan chu supplier chu an mu mai lo wang chuan an boss na ser chu an vakal chila ma se an boina chu azat ve che an waching fel theya a chan chu na ser hian an supplier hnenah Jane de company hi ti chiat adu thu soin bungrua te po a tha chu pelo turin cha ma se an mishing pui te ti natle an nun na hial la ke ro chu athil tuma atel thung tichuan na sera po chuan a supplier chu zilin adu aya achet nat ma awang chuan awa how ta shipa kutpo athak nual bok heta che hian supplier chu phubalak du na thin lungina khatta ni Jane chu kapin na sera chu police tenan chui theinan ruam man na alo siam vek chu alo nia na sera chuan Jane ka ani ti ashat vele chuan bumin a om ti a inchata a supplier chu kol ngalin athanga atal o tira wang chuan awa how shepa mase asot to silo reilo ten nuwa karama chuan aron lu chil ngal si na sera chuan athil ti ani lo ziale supplier in atal o tir dan de chu lo soima se karama chuan a oidu der silo na sera tu soi chu enga nge a oite lulang ama in na sera hian Jane thil li lam na thuruk te chu spyrwai mewin alo shat ruk sak do ni kha ma se tun tumata chuan karama hian na sera hi fin fya na te lo chuan Jane kap tuwa apu thubur theiri big silova lung oilo za chuan kal san le ta a ni lai ni khoshelawa omnu in Jane po aron harve ta a alo harve le a mi ming alam masak ber chu tu dang ni lovin sarai chu ani si akyang alo omvereng tetan thik tham ani le ta sarai chuan midang omlo lai chu in Jane bula chuan ava thua thina ko tlanga idin chia hian ka mangai zia chele ka ngai sak zia che hi ka shathiam sot ative ta a heti mek la hian na sera chuan supplier omna chu lo zong chuak ve in tuna an buaina hian a in nam hnoi lo ti chian nan karama chu avakol ngala supplier omna te chu kim chang taka wa shirin indule police senian an warehouse in vadap donya atihial ama ero chu warehouse an va thlen nak chuan engma alo omlo lekha pakhat hi lo nu chain heng zong zong hi na sera ruwa man na fekani hi ti chu alo in zia ka an nu chuina chu abuai le ta vek mai thil ti swal tu an sha chuak theilo chu Jane le karamari ru ti ha tu ber ani meka Jane chuan sarai le afapa te chuan mi swal ku chu an tuar ve palang ti lawin karama hnenah chuan mun fal de wa bi ruk tir tur chuan a cha a ma se sarai chuan Jane hi kal sana du hau lo mai idam lo laya ke enkol lo chuan ka ngai thalawang ati ve tlatani
chutia sara in akal sandu taksi lawa chuan adam chian ma in hospital atang chuan a chuak ta top maya sarai te nu fa le naw om tu pakhat nen chuan an in chua sanin mundanga an biru don tani karama hnenah po chuan an omna hi tuma shil lo tura cha in anu sha taknyal po adu lawa tin an ombo hlanin akuta company chu ada top bok Ibrahim chuan an omna mun chu nuam lawa ti hle maya ala ka chenga anu lak bo tum tu chu ala nel theingang silo mase jena chuan thek to bachwa zela zoimuangin Ibrahim nel tur anga omin athin lung chu zoimuanga hne sakatuma atiat laya atoiste ko mu in an hlim sot ve to viau mai an han in chen chil ta ka chuan Ibrahim po chuan anil to viau maya a in fiam lai chu jenan lo thlirin ano pan lai nun te a sha chwa tirve rum thina ni he a hliam hi midang ngai chuan van duaina ni ma se jena tan chuan sarai te nu fa a nei na tur kong sial tu ani loi boxi a chang phe chuan Ibrahim chu a thik lek thina sarai ang nu thalut tuk hi anu kha ni ve se adu ve ni ma se anu te ang ma ni thu du lu tuk chuan engtin nge a thla zalen te lulang ni jena churun kolin an omna chu thin rim takhian run zota jena chuan thudi ka shil chuan an din mun chu hla oma ada thei ti sha in sarai te nu fa nen kan om ho ti chau chuan a changa sommaya ril ru chu anna a thin urlo ta wangin a lo chawani a fapa nuna chuan sarai a lo lana tang hian a fapa chu a control zo to lo ni in a sha sarai a huat na le a thiek na chu ani tel chuan apung zel ani ber ti chuan a in sum zo tangang lova jena driver chu kolin ka fapa omna min shwairo mu ka du ti in order a peta miam maya ma se he driver hi police station a omlai alo ni khirh a shwai man don lo ti so in driver dang chu jena te omna shilina biak sakta a he athutlu na hian jena chu din mun hla om taka adin tir don ti a silo a chan chu driver dang ava kol kha aru kamiswal pola tel ani jena te omna chuan anu chu thleng ve in jena chu alom lo khirh mai anu chu a han hau takna a kangai sia ikyang om ve ka dulom ti in alo chang sam et mai boxi chuta le jena nu chuan ami zenel om lo tak mai chu atilang le tanta naw om tu nu te chu chia hlo ang mai nga in thil tu lo tak tak te ati kwal tir vela anrua la chu eido kan kil te chu aphal lo vel hial ma se atha wang chu jena te chuan an lo hau ve zela anin siam rem thei shram ani Ibrahiman ama in cho ATM mu te chuan naw om tu chu lo hau le vela ma se Ibrahima chuan keima in ka ei thei to lom ti in lo chang vele mak sarai po chu lo chung ve in ka fapa hi midang ring lawa thil ti zir turin ka fui china ativia ma se athu kal zong in samaya chu atong le ta vak vaka chuta jena ning lutuk chuan anu chu a hau ta topa chu vele anu chu mani in khongai na khatin apasalin a uire sana wanga aril runat zia tele ara thei zia te chu a soile kwal vela somaya I omdan chu anning hlom hle maya ngai to na thade wan nei ta eng ang pon phun ma se tu man chan lo tur anti ta ni chuta tang chuan atho soi chu shelo ang pakhian an om san ta zel maya chutia jena te panin enga ma an ngai lo ti in sha chuan somai chu Ibrahim lama chuan atwan ta Ibrahim chu ti shom tumin inu ya jena hi pasala anei don si pathari nei trep to nya ti inawa soi thai vela Ibrahim chuan lung oilo takya jena chu wa hawin kapai ni chuan lawang awati zeka jena chuan anu thil ti vekani ti sha thiamin a hau ngal shep thisena inzom na nei lo maila kadam chungin ka veng hi mang atia ma se somayai chuan a thiam lo na chu apom du tatlo intana thazok tur ka shat wangalom ti ten chuan lamalo nei le dua to jena chuan anu mi zia chu angai thei to thlot lova karama chu kolin apuina avadil ta top mai karamanu hi somayai nen hian anin kom ngi em thowa heiwang hian karamanu chu lo kalin somaya chu ran shwai shrang ta maka jena chuan sarai le na om tu hnenah chuan anu mi zia awanga ngai dam tilin Ibrahim pa ai o hi katum reng lo apa chu apa ania kani phak lo thilani atidap dapa annaw om tu po chuan shi om ti reng su Ibrahim hi alano panga nakina chuan engkim ala insiam rem tak mayang ativea sarai po yan jenan afapa mangai sakzia hi muthiam vekin anu wanga shi om ti to lo tur chuan afui ve boka
Jane chu alom vur viau maya kadam chungin in nufa hian ka veng hi mang cheu tia tiamin akwa ta vong maya ni anu fa chu shwain no pang hospital a saktum na mun ma te chu a en pui vela he project bo zui tur hian sarai churwat buka he athil ti tur hian sarai te nu fa chu atilom hle maya an ma lo ka lo thleng tur shi hau lovin chung ko hlim tak ni in an in ngei hle ni ma se an omna eptlanga chuan mi pahnih hian an lo en thlarenga Jane te omna mun an chian nuwa supplier chuan an in rin lo hlana be thut tur chuan a shilani Jane nu la chu afapa te an hlimzo paule alo nai moti mei tur hian alo om vela afapa chu sarai la ka tang chuan thensan ala tumran ti chuan ruam man na ten om tak mai nein mutna hlo chu a hlo om lo tok tur chuan a mum tanwala atu ka po alo chwa tak lawa chuan an ompui nu chuan awangai vena akai har zo ta hau lo man mo taka hospital laman pan pui lai chuan Jane chu chanchin an vashil ngala Jane chu aban la dam lo chung chuan anu omna lampanin a in khal chuak ngala miswalin sarai te nu fa chu an lo lu chil don ti reng a thasi lawa hospital a thlen chuan anu pum chu an lo siaka anu chu alaka swalin ti boina saviau chin ma se anu animyau boxia darkar thum nga tan nga nu chuan doctor chuan anu din mun chu a hlo om to lo ti aron shila wanei thlak takin adam doi e kha appointment lo hlau ti ron soin khatya dam doi a eina chan kha ngai sakadu wangani arin thu shil bokani Jane chuan anu ro man na ten om tak chu shathiam chhovin alung a oilo hle maya ma se athin urna chu tilang du ri lovin anu chu thatakin ala beveya apa in a uire san khan hetiang bokhian in ti hlum lo tum to in Jane tan chuan athlap han thak viau to ani sarai te omna glass kongka chu miswal pani te chuan ron tike thutin in chunga chon anluta sarai te chu tlan che eng angma se hralh thuam keng pani patling lian tak te laka tang chuan tlan chiat vak ngai nan she box si lo sarai le naw om tu chu thutlenga phor be an ni a Ibrahim ai ro chu ni kho shilawa siamin supplier kyanga chon anda dai thunga supplier hian a hun khirh to te chu Jane wanga thleng ni angain sarai te mang chuan phupala katuma Ibrahim chu sarai nena an inkar ti chha saknan manaril ru kani Jane chuan anu chu kalsan ri in karamanu chu lowo ompui ve tur chuan na shila ma se sarai a kol chuan chan na renga dong theita hau lo mai thil thalo a thleng ani ringin karama chu an omna lama wanga even pui tur chuan na somta a man mo takan tlan nuwa in chung lam din mun chu an wa mutta sarai chuan afapa chu chan chwa sak sham turin alo ngen ngal ruaya karama chuan police te chu kowin a mun ma chu an endik ngala motor ke niak mu in chu miswal ho motor kalna nu nge ani ti an chiang theiani chuta tang chuan Jane chu reife en thak alo ni reng to ti te sha thein an omna lai chu tu emo in miswal ho chu a shil ti an sheta bok chutia an omna soi chuak tu om ang tur chu an driver kha ani a ma se he driver hi a mani tangkhan na a local to silo chui zui tur om lovin a bo mya mai ni Ibrahim ru bawani ta ka chuan sarai chu amang ang em maya afapa ta chuan eng po a huam te reng nen rilrun takin atrap ring maya Jane chuan a thei to palo nem bak ti the nei ri silo Ibrahim a kidnap ani thu chu darin apu te beng hia la lo thleng to a ma se kar khat lai ruk bawani nuwa po arubau tu te chuan engma phutan la ron nei silo apu chu amang ang to na sa si angai thato lo chuan ma lak tumin Jane hnenah chuan thu thara shat lawa zo tattopa Jane chuan sumdo na thilamin tu te anni a silaya min kap tu khamule ati chuan Ibrahim apu chuan ibwaina ka tupa I hnuk lu chingot ani chu ti ina how to ship ma se Jane chuan a thei top chwa tura intiamin atupa chu a chan chwa ngei tur thu a soibok Ibrahim apu hian Jane hi alom viau to lawani mel kara lo liama supplier chuan atok to ti in Jane te chu aron be veta Jane chuan no pangkha chwa zalen la ke ma zo khemin man mai ro ti den angen nuwa supplier chuan sarai chu afapa bia ka phal sakta shrama chuta Jane hnenah chuan $1 million khat lo ba sai tura shilin atuk chu nu her mangeya ama chawaron da turin thuwa petani police lo shwai ni chuan no pang hi kan that nga lang ti ina cha bok
Jena chin tu na sera po chuan supplier in no panga kitnap thu chu lo sheve in poyati hle maya supplier laka chuan thin urin soi sak shrep chu achak nge mai achan po supplier hian athuru te asoi chhuwa chuan ama po chu ache che thei tlat mai ani Jena chuan bana chung chuan supplier in hu ang ati na mun chu apathlenga Ibrahim chu an khoitna loti achian nuwa poisa chu khai chuakin apeta a miswal ho chuan Ibrahim chuan chwa zalen tabok ankal nu chuan sarai chu kolin afapa chu abyak tir ngala himdam takin anin mu ti shatirin in lamalo omte chu an to huai mai ani mase Jena chuan aban chu na ativyau maya a han chen li ang tlok thina supplier chuan apol tenen poisa chu phur takhian an lo chherve meka asum don zo zai chu amang mandon lo ti a in rasi lo thokle khata na sera chu aron lang hlol maya apol de chuan supplier te lam chu an kap ta thut tu omnol ma se supplier chu an kap fu lo manzui ngalin an poisa po kara an nu chia dai sara in afapa himdam taka amule awan chuan Jena chunga lom ema avoi khatnan akwa ta vong mai ani ma se Jena chu police in anron call chuan thuthin thong takadong tatlat mai le Ibrahim avalam na muna chuan supplier motor le naupang rutu ruang chu an mukti anron shila silain an inkap nual ti an shethei supplier an mu box silo Jena chu poikhoi tu anga an ngai mai angai ta ni nasara chuan supplier chu mun fal dewa hian alo kap hlum mya maya arwang chu a thui shwai te a phum tir zui sarai te nu fa chu Ibrahim pu te chuan in lama an shwai ho a Jena chuan ni tin to in toys te a ken sak ve china sarai thin lunga apasal din mun khalwa lan theidon lo ma se a phun noi ngai chuang lawani ni kha chu pu ber chuan Jena chu a office a kovin melma inga sia katupa hi din mun la oma adin le phang ti ka hlawani atia sarai nena inin kara chuan soive tur ka nei mya lova in nei ta po ni ula kapom vek ma se Ibrahim hi chu kol ka du ni atita Jena chuan athu soi chu apom thiam lo hle maya in ngai tua chiang turin angen hial mai ani achan chu Ibrahim hi anu te lawa khosa tur chuan alanaw ma a anu pon afa patel lo chuan shingnun amang du don lo ti achiang si afa patel lawa shingnun a man don ai chuan apasalatan anei du don si lo Jena tan chuan aril ruha thlak viawani pu ber hnenah chuan kamel ma te chu ka chui chua kanga kan buaina chu ka chingfel vek mayang khonga in kan om homin phalsak ro ati tatopa ma se pu ber chuan arem ti bau si lo zana anupui hnena thil om zia shil po chuan anupui chuan Ibrahim anu la ka tanga lak ran chu alo du bik hau lo maya saraya khongai thlak don lutuk ati velat mase pu berero chu atan na ngaya tanglatin sarai ta na ril ruha na tur kan chok zangkhai zok do na sin ti zong in thu ala ve tlatani chutia anti ti lai chu na tu nu chuan alo ngai thla phareng tlat maya atu ka chuan police te chu uifing nen tlang pakhat chu andapa an uifing chuan leinoi thil in phum chu annarin a sheta tlat mai police dang te chu local ve in supplier wang chu an hai chuak ta fata Jena chuan Asiat Vele Station lampanin tlan ve ngala nasera po chu police chuan kovin engma shilo angin alo om maka Jena hena chuan tikhan melma inei to lo ti na anima yelom ati sam eta anin kara cha ti nem nge nan achibai nge ma se Jena hian nasera hi chibai ma se ngai thatlo na riau ala nei tlat mai anaw tu nu chuan sarai hnena chuan pu berde thu soi chu alo shil vea Ibrahim lakshanan tum thu sarai na sha chuan asaphat mai in hnuaya chuk ngalin pu ber chu chwa chal ngala pu bere ro chuan Jena te ang nuna hi chuan melma an tam thin sia Ibrahim tan hian a him lawang ti ka hlawani atia sarai chuan apa thu soi chu a hel kher mai itupa thi swala omlai po khan I tran puina karon dila min lo narin itupa ani lo thuin I chang verani kha tuna lem aduat ber om anga I om le vel hi ka shethiam theilo ati ta zeka ka fapa hi mo min lak sak lawang ti ka tiame ati ve mak mai ni anu loka Jena lokalin supplier athi to thu chu ron shil ngala tuna chuan biruk renga ngai le to don lawa zalen takin kanung chhunzom thei to ang atia ifapa hi ilaga ta tu man an lak sak lawang chati ka chiang ati ve nga ta atong kam chuan sarai chu a hne viau ti chuan relo te hnuwa an mani in lampanin an ho theita
mase a fapa chu rubo ani atang khan zana amutui thei to ngai lova mangchia wangin a harzan tin mai ni therapist an han ron chuan Ibrahim hi a thin ti thong thei turle hlawa a om theina tur laga veng ra uti in thuro na lo pe a cancer nat na ve shep to ani sanen atan chuan hadam taka om kha a thaber si a sarai chu ain ngai to neu niwa jena ne na anin kop rengani chuan abu te soi ang khan thil thalo an ma chon le mayanga afapa in atuar le ang ti chu a hlawani engpo ni se afapa chuan ma ason theinan le chiante akom venan skula chuan alu tirve ta photani jena te po company a chuan na an chunzom le don ta na an chol san rei to em awang chuan a ma zong aya rima an tho angai do na meeting an han nei ngal zung zunga ma se an meeting voi khat na chuan chanchin thalo tak hian aron ding le ngal tlat mai siang makta duai tam tak man project an khoi lai chu thakhat velin an muang ta sia an tho pui chuan a investment te chu lakir atum rum rum ti an sheta jena te company chu an chet mona wang chuan korta khin atum ta hiala an ril ru chu a ha hlum nge mai ni kha chu jena chuan in lenga nei tlat mai apa ngai zong chin me hi khaloni in jena pale na sera te kha kum som ni liam ta khan business partner an lo ni reng thina atira chu me hi na sera nu pui hwal ni thinin anin kara chha ta ka jena panen an in zuile ta dei chu lo ni chumi nu chuan me yi hian jena pa hnenah chuan nasera drugstore ruk dan zong zong te chu shilin jena pa khan police hnenah a report ta a nasera chu kum som panga atan pha nge nge ani hei wang hian nasera thin lunga chuan jena pa huat na thuk ta ka om pha jena pa alo boral ta ka chuan afapa jena a chuan a huat na a leibo ta thina ni me hian jena tor na te chu alo hiatin alo khongai ve hle maya tun hnaya har satna ato zo zai te kha naserati vekani thu aron shil ta vek mai jena chu aril ruwa buai hle maya chung zong zong chu sarai shil chuan an pani in kar a khithei don ti shema se phone in avashil ta thowa nasera phubalak tum na hi atop mai in karing lo ti avashil chuan sarai chu aril ruwa buai le ta vek mai afa pahim nan thei to pa chu angai boxi jena chu lo mangai laklo to boxi nen aril ru a in khap na sange mai heta mai hian jena boina hi atop lo an project an boina kha achin fel wat angai wangin press conference chu a huai hota pon lam mi ten an company an lo soi chiat na zung zung te kha adik lo thu le an na chu thataka an tho chun zom reng thu te a han puang zar ta a an ma ni lo er reng tu company dang te chu an ming mera soin eng ang po in min fuak thak tum ma ula in thei chuang lawang ati mak maya a live stream lo clear reng tu naseratan chuan athu soi chu ana sak khop mai nui sak chung chuan phuba lak nge chu aril ruk le ta a khatia jena atong wang khan sarai chuan miswalin phuba anron ladu don ti angai to thleng thiam ngala afapa ina tor ve ma in jena laka chuan in lak shana tum ta a jena na ama angboka zuya tum lai tak chuan karama chuan rondangin soitur poimo kan nei ti in atu lama ramdanga azin tur tho ashilta a company tan investment siam theinan projection a khoyangai ni in a in soyani mase karamanui mel phena thuruk in thup om chu jena chuan mu mayin ngai thattakin karama thu soi chu a oi duak maya atak taka chuan karama hian pancreatic cancer ve ti alo in rechwaka doctorin arang thei ang bera zai angai thu ashilani mase chu tiang chanchin thalo chu a chung tele a thian te la ka zep tlat atuma doctor mu zoa po chuan anu chu nui sanga bia in anat na te chu a thup tlata jena hnenah zintur anga a in soipo kha in zaya tumwang chu alo ni zo reng maya mase chan tha nge atelawa jenan a mel ma te a ma chon ngut tur chu angai to ave hle maya sarai ne na anin karla atwang lo em zui mai le ngal bok nen nikhat chu sarain afapa pi pu wailai aven lai chon kar pakhat hi par bula chon loading in miswal ni om tak ya lo chuaka sarai chon afapa chu kain atlan bo pui nga la ma se arin lo ang takin chu pa chu afa par ka changa lam tur lek chu lo ni in ama an lo ru bo to wang khan lo thona lirin akhat to atin ni jenala chuan anin huang na tur zungbun alo lei sau maya saren afapa himnan latial zok atum ti re nga she lo chumi zan chuan sarai chu in chena thu soiturin jena ina chuan avakala
aka jinga thu chuak chuan je na be se na te chu avahan vo che chiang tak em ka fa pa chunga hian thil thalo thlen chuan ka in thiam theidon lovani ati chuan je na chuan okhur dur hian ron tong chuakin kalsan lo ram turin angena ka mel ma te chu ka da bo vek don alom kalamai tran chuan ti te chuan thlema se sarai chuan ari ru thlak du to hau silova je na hian mel ma anga ema akiang omdon chuan nun na meu tha pangai don si je na chuan beidong o takhian sarai hnenah chuan min mangayem ti chu zota ma se chu zo na chu sarai chuan a chang du si lo ka fa pa chu veng thong lowila chuan ikianga kom rengang ma se na serane na in inkar hi a thadon si lova ka fa pa himnan ka in thiar filim mayange atita a sarai kal nu chuan je na chuan na sera chu vakal chilin athin urna chu awa au chua puya na sera kor om chu thamin kapa te ti diklo kha engwangin nge keimin tor tiri tung ti in azot chiam ringota na sera chuan a thui hruai te chu kovin je na chu aman be tirwata musit taka tong khumin ipa ang chau khan imolani hi ti in swalan tumzui tamaya mase an kutan select don chia tia je na hnuaya thok chu lo tlan lutin je na chu aron kai chuak daya avoi khatnan je na mang angin a mei che mangai chu a thalhel ema chutiang bokin sarai po in shi omlo ti ve in je na ne na lim te kanun man chu chak le ma se afapa chu din mun khirh taka din ti raphal si lawani chutia je na akal sandon ta ka chon apasala pa po chon ibrahim chu achu le talova sarai tan chuan je na then hi atifu zok ni in a angtariaw mai chuti lai je na chu rilru na takin a omme kang ti chu a chiang renga zolkar khatvel air or anin then ti a sarai chuan a hna chu a chhunzom thei to lo tur thu soin ban lekha aron the lu le tamaya achan chu je na ne na tho howangai thin sia in shelo le in shingai lo ang maya angai thin ta chu a thin lung chuan a tuar zo bik lo alo ni ma se je na hian sarai ba na chu pom sang du lovin na chu ama ngai mo lova thok chhunzom tur chuan alo shil ta zoka a hlopo a fapa enkawlna'n midang zong aya tam pek a intiam buka an naupang hospital siam na tour project an tran to bok nen tuna aban san chuan a thil ti chak em naupang hospital siam na chuan a til to don lo ti na ani si a je na hian thlem dan a thiam ve viau don ani mel sarai hnenah chuan press conference ka kowanga mi zong sha ta kan in then to ti ka soi chuan inu fine anti boilo mayang cheu atita a chutia a han thlem tak hewa chuan sarai po chu atlule ta der maya anna chu aban san le talo ringot chuti lain nazara chuan je na chunga har sat na thlen dan tur chu alo ro man le mek to a supplier aka hlumna silai nge me kha a thui shwai pakhat chu pe in je na ina chuan arukin na bada tira zanlai mu tren nuwa je na in chunga nge chuan bom pakhata hian adani chumi nuwa na sera chuan police te chu bia in supplier thatu kha je na nge yani ti asia thu chu dotin a phwa chop kwal ta vela chumi bo zui chuan police te chuan je na in le a company chulu chilin uluk takin andap chuak ta veka chuta le na sera ten silayan da chun muta je na chu lo theilovin supplier thatuarin hlel ani ta ngalani je na chuan heng thil thleng te hi na sera thil ti vekani ti aring thiam ngal maya police na hnenah po chuan arin dan chu hasoi ve boka silaya khan kut zetha an hmulo mai baka je na chu tual thatu nge ani ti fin fiana an nei lawa wang chuan je na chu an rin hel zinga tengin an pai thla thei ta shrama amma ero chu na sera hi ala beidong haulo journalist kovin je na tual thatua arin hlel ani dan te chu mi puisha tura the dar turin arwai le ta a kan survey lai karama po achung te le chan te shat lawain enkol turin ramdanga a ommek to a khemo alak don wangin asama takol vek don ti asia a asam chu ui tak chung chuan a met loka ti chuan hralh khat atang chuan jeina tual thatua an rin hlel dan te chu chanchin thar atlar masabera a omti alo she ve zuya an company investors te chuan an sum da chu le letin an company chu tlak chhiat mai a nai thu chu alo she ve le zel achan pa je na nge po chuan ron kolin amang an thu chu aron shila lo ho aron pui mai tur chuan aron ngen boxi chutia achan cha berin pui angai thu aron shil chuan anial ngam silawa achievement po tilo chuan a hole ta topa ma se alu alomet kong vekti jenan a mu chuan marketing nge mai achana hanzo ta karama chuan thodi ka shil du der mai silo thudang te han soi pui kwal vela sarai net intikang e inin nei don ti te chu achan pari rulak pen nanan zot vela
mà sẽ atak taka chon achan pa te in nei ni chu adam thleng thei ngem ti po angai to zom lo thei lo ni mà sẽ arin lo takin jena chuan anin then to thu shil tamai si karama chuan mak ti hle ma se sarai chu alo star ve china wangin ngai zonga nei to lo wang chuan han be mai po puya ti talawa ma se ngai zong vel boy puina hunan nei to lo an company chan nan chuan an chet wat anga ya ne jena chuan emergency meeting govin atna thok tu te chu man mo takle amma aya na sa a na tho an ngai thu chu ashil lama meeting la ya karama omdan chu jenan amu in inwam sam lovem ni ti in zota karama chuan ka zin ve wa na ka chaw diwa ti in lo chang ve mai boka meeting zo chuan jena chuan nasara be let na tur chu angai to chhun zoma me se spy pakhat hi ruain nasara chetlavel en thla tur chuan atir don ta ne USB pe in chu ta chuan an plan tur ang thil chu alemin ada a chumi mang chuan nasara rin na chu hlo an tum photanga chu ta tang chuan ma an la don ni heta aspy roi hi nuri pasal angai zong khaloni a nurin fa phir ashin ta nu chuan apasal ler tak chu lo kirin an lo in ngai damani ome jena chuan nuri pasal le angai zong nu in kar chu mang tangkain mi zong zong motur chuan a in hau tir vela a meichia zok chu anna atanga ban angin lem an changta ani chutia jenan a company changa aban tir nu chu nasiran aron ngai ven ve ta viau renga hei hirem changa la in spy chuan jena laka phubalak tum angin a in soya phubalak nan he USB a hian jena plan zong le akal phunga oma imang tangkai donya ti nasira chu petani karamala chu ashisel na atlanhiam to le ti tu manan shat pui der silo office a de chuan ni danga ati ngai me lo angin athin te chu che ema sarain ithra em ti a zo po chuan ka thatle thatlo i ngai to tak tak om top silawa ti na chang dai sarai po chuan makati khirh maya chan ngai na po she mai lo ma se karama chuan a om dan chu she chhuakin a in thiam lo le ngala atong dan te chu thlakin a in siam tha sok mai ani ani telin adin mun chu aniam zela anu po angai a that hei talo ma se anat na zula sep tatin a that thu chu ala soi tranga akhosik lai te chuan atong vai ti renga in silo atong vai na chuan sara ka mangai che alo ti chhuak ani ome anu chuan makawahan ti tak em she tak chungin atuk lama chuan a fapa tong vai dan te chu washila I chan pa du lai chu pui lo mai la ti a azil chuan karama chu a in ngai to chuak ta thut mai heta a om reng chuan a thuruk te chu hailanin a om mai don tlat atan chuan zin bo da ikha a him ber ti sha in ama ang khan tu ma sha lova anat na chu en kola tum ta a ma se akal ma chuan a mei chedu em sarai chu to in lawin en kol thatur chuan a cha sarai chuan thatakin cha ma se a thu soi om zia chu aman thiam ei lo thunga karama chu a bek akin mun fal de wa hian awa om ta daya tuna chuan a thi hun angak top to don ani mel a chan chaber jena chu kol tum ma se a in sum zo don lova a shia ta wangin a thul le thina jena pon a chan pa om lo thut chu she thiam lovin a company pon a tor pha viau jena chuan thei top chu ama se a mel ma pa na sera chu mulukol ang mai hian a virvut mai se a mai se mangai berla akianga umma se mishang anga en anga china na thilbak ani kara soyarem to silo hengzong zong hian general ro chu ti ha zwalin phur rit tak phur ang mai hiani a at pha lek hialani na serala chuan jenatan har satna siam bel tumin miswal alarwai sok mai si ni kha chu general sarai ten meeting an so fel cha tia sarai chu miswal pakhat hian aron chai boya chutia ati boy lai jenan aron mu chuan athin rim sa to boklian aron fin ta tuar mai sarai chu kal sang tura ashil nowa miswal chu mu phak lawa tham sonin kut avathak nolani mel sarai chuan engtin nge anin ma chon tak ti amu phalawani jena alo let le chuan khapa kha engtin nge ti in alo zot wata jena thinlung chu thik na aron khathutin khami pa kha ingai sakwiaw mo ti in azot let ta dai mai akuta thi sen kai de chuan sarai ati hlau thong zwa nge mai amma a jena mi je angkha ani to hoplo te sha thiam ta ma se jena chu in ngai tua har thutin aril rut to tong khong to lutuk chu apuak ke ti sha thiamin a in thunun le ta waya engma thleng lo ang hian ibrahima han mu chuan nidanga achun chai angin akwa le maya jena mi ze in herdang lam vel chu sarai chuan ngun taka ngai to in a om chu atin wam lo hle maya jena po chu athin rim thuta wang khan in thiam lovin sarai hnenah chuan min she thiam shram te tunla chu kariru ha zwal devani tia ngai dam dilin miswalin khatia an chainom na mai po kha ate theilo thu alo shil ngal boka
mase sarayan jena chu supplier thatu ani alo ring bur maya a thin rim thok thutin a that tamai anga alo ngai char tia soi chuan jena ngai dan chu ani lo khirh mai chu ti khop chuan momin lo rin lova tia zo dina kalsan tamak eng angpon anin kar chu chhia po ni se an company awangin an inzui kwal reng lo the si lo zankhat chu program an nei na jena stage adin lai chuan a hnuai thok te chu a fak chewa ama chu in pha nyam takin a hna thok te awanga mason ani zia chu a soi nuala hei han sarai ril ru chu thlang deuh hokin jena hi miril ru thata kani zia te a hna le anuna har sat na tok na saviau ma se a phorit te awanga a beidon mai lo dan te chu a muthiam ta a jena hnenah chuan ngai dam dil tumin alo rin swal zia te chu shil a han tuma ma se jena chuan alo ngai thla thadu hau lo mai na thil pak nang nen soi tur kan nei lo alo tik maka chuta le police ho chu an ron lut ta huka jena chu mi pakhat tha tuma ron pu in mi zong zong mu la hian an ron man ta dai mai sarai chai boy tu kha jena khan kut thak lem lovin tong kamin a haw ringot kha ani sia na serarwa man na vekalo ni le to kha pa khan na takin hliama tor tir nuwa jenan asoi sakna ani thu police ne na chon asoi tir dai ani jena chuan police ne na athiam thu chu a thei to pa soi ve in kha pa ka mai chhana kom nge adu thu chu asoya ma se na sera alo chi ma sale tlat damdo ina anda tak pa chu lu khapin a hup hlung tir le mak mai jena tan chuan chiat lak ngai na awang to hle mai police terin hlat ber ani na chu anget tul tul tamai thil thleng chui chian ani ma chu atal boy ri don ani mel anbula omte chuan sarai ne na chuan khaminia lo chainom na tu kha jena khan ku thak lovin tong kamina haw ringot ti soi chuak tur chuan annura ma se thil thleng kha sarai kha na mitina mutlat silova dot polo ni theya ka sha chan lova ka tangam reng reng lo alo ti ve tlat mai box si jena nu phei chuan a fapa atan tir du anga ngain aron dem viau mai ani jena khan itan chuan engkim ati thin ni lom ni chan angai huna enga dinge ingoi tlat ti in aron haule buan to maya Ibrahima pu te chungwa taknyal po chuan jena hi kom tam lo ma se mi indik lo takin an pu ti chu an lo ring ve tlata sarai po chuan jena thlawang chu haudu in athiam thu chu soidu viau ma se a sha chan lo tan chan chu angam tlat si lawani company la chu atla che duai to maya an partner pakhat karama chu tlan buwin jena la jail banga zut mek boxi heiwang hian thoktu te chu an na atanga ban hialan tum hloma an clients tam takte po chuan an investment te la kiran lo tung ve buka sarai ti ngai na shelo chuan private investigator ruain karama tlan bo na chan chu jong chuak turin na ti ta top maya vanei thak takin jena spy roi nu khan nasara do kan hnuaya recorder lo da ru hlau maya jena chunga chetan lak dan te naseran asoi lai vele lukham hanga an mi roi an huplum dan te chu in ti thei taka asoi vel chu alo in record vek mai chumi hnuwa spy chuan recorder chu la letin jena hnuaya thok pakhat ne na chuan a pita a chu chuan rang takin police kota alan vele chhong ta ni police te chuan chu recorder an han ngai thlak chuan damdoi ina thi kha tho chama thi ani boka nasara thu soinen chuan a in mil ta chia mai jena chu do tapu ani ti nem ngetin poi khoi tu dik tak chu nasara jok ani ti an reta a jena po an chwa zalen ta ni ma se nasara chuan anjinga spy alo che ru reng ti a she chuak ta police in thu dikan shevek to tia shat phei chuan a khirh mai le kha spy nu khaman ngalin mun fal taka hian shwaya kuthak nualin anun na lak sak chu atum ta a ma se police ho chuan an omna chin chu lo she thein tlai lama an ron run ta thut mai silai puak ri chuan chhun zom ngalin nasera chu ka hlumani ta a spy nu kha naseran kutalo thlak nuala wangin damdoi ina da ani boka jena chuan wangai ven ve fatin a thatlo te a hanzo chuan ka taksa hliam tuar na lo mai la ka rilru lampanga min ngong na zoka hetiang na hi ka chhun zom du to lo ti na lo changa jena po chuan lom thu shil mol malin nang chu om lo la police la ka tang khan ka tal chuak thei khirh lawang ti pa in ama mo zat sum apek tur thu te chu lo tiam ve ngalin pui ingai huna ka tlan chengai lawang ti in anin kal santani sarai chuan jena tv a interview lai chu lo enin a inthiam lo em maya pui angai hun lai a pui lawa wangle a thu soi a oi lawa wang khan ngai dama badila ma se jena chuan olsam taka lo ngai dam chu hausa ati ve dewaniang ni danga angtlat lo mai
na ka nga lu tuka chu tiang sei man ka ni lo ti in a hoi san ta mak mai ami zedang talut tuk chu sarai chuan makati hle maya a chanu hnenah chuan hnukul tunin a inbun ruak le ta top maya a chanu po chuan a fapa himna tura ngai tu ani ti shethiamin alo dem hau lova jena hian a hmangai lut tuk chati ka shalom tunlai chu anuna boy ve e mani hi a thoven deuh huna aron bele thawang che shethiam ri ro ti in alo nem ve a ma se jena chuan chu tiang chu ati ta hau lo a buaina te a chinfel nu chuan Istanbul lama akal bo ta dai atna chungai to aviaw ma se in lak ran chu atum ru ve tlat ni khat chu a thian hlui mia inen chuan an in befu a anin komta a jena chuan aril ru hana le a buaina te chu shilin in bun ro na na mang ve ni an ti ti chauzel na chuan mia chuan jena chu alo shathiam hle ni turani jena chuan project manager ni turin a som zui tamya maya ti chuan Lebanon lama kirdunin an na chu an chan le don ta mase miai office a local masak berni chuan sarai chungai thatlo na hiana khata a thik ve te po ani ma na le jena le miai te inkar hi chan thatna mai ani mel lo riaw maya jena ya miai hi a thopui te sha ta fak chiam chiamin miai po chuan darling ti in a ko mya mai boxi sarai chu thik tu chiat nei na khat tran ta jena hian a mangai to mya lo ni in angai tran bukani ngun taka karama omna azon nu chuan private investigator chuan a omna chin chu a hre thei ta hlok maya sarai chuan vakal zilin thil thendan vel chu shil ta vekani jena nen anin kara soiro chuan karama thinlung chu an ve reng ma se sarai chu nemin ala mangai cheti karing ma se ala in la engemo vel ri mai mai ani chu alo ti saka an tu to kan soi nu chuan karama chuan a omna chu tu hnenah ma soi dar lo turin angena sarai po chuan anat na chu shat pui lo ma se adu thlan da chu aza sak ve le a miai la chu jeina nu chuan alo du sak hle a hnenah chuan sarai chu rel shepin jeinan apuina amamu lai po apui du lo thu te chu ha hi pin halo soi vela jeina le miai te hi college san kal line an lo in ngai zong reng thina jeina nu hia mia hi amau nu ni turin adu sak thin hle heti taka anuina du sakta ka chuan miai hian jena thinlung nei le tumin tran ala le ta ma se a inrin lo laia fo te an tum vel chuan jena chuan lo narin nathila bak aril ruwa pek man lo thu lo shil maka a mai ro chu miai hian beidon sana tum hau lo a birthday lo thlen chuan jena chu zanra kil puya soma maktak main an restaurant kal na aber khirh chuan sarai le chanu timai I chun local vea Sara in jena le miai in nel so zia mu chuan makti in alona vong mai ni chutia ading reng ta chu makan tiang ti hlawin timai chu lo tong wata miai chu pian cham chi bai te va bukin ava beluama ma se jena chuan sarai chu amel thangam tlat lo phatsan tu ang mai chuan a in kil toi tlat miai la chuan jena mitmeng chu alo hrethiam rukara sarai chu ala mangai ti chu a hai hau lo anin karti cha dan chu angai to don ta ni ni kha chu khodanga chenga an company tho pui du tur te chu miai chuan a shefu hlomaya anin biak felna a chuan sarai chu local ve turin a som ta a ti chuan an sum don pui tur te mutur chuan kalin an han in be fel zung zunga ma se an na an tho zon nuwa an pathuma an thu thona chuan miai chuan an college kal hun lai chu a soi chuak chak ta tat jena a shat chian zia vel a soi lai chuan sarai chu in thlashung takhian alo thungoi reng top mai ani ma se zanri an kilai chuan miai chuan phone call dongin an in an rok thu chu a heta thut maya manmo takin atlan hosan ta daya sarai le jena chuan arwa manna an tal ok don ti reng an che silo ti chuan ngoi renga lo thut dun tlok tlok ai chuan ti in jena chuan karama chung chang chu aron soi chuak to ringota a omna tur om angka dapun ka muzo lova a omna ishemya lomo ati chuan sarai chuan chan ngai na shelo karama hnenah khan a omna soilo turin alo intiam ve to boxi chuti lai tak chuan Ibrahima chuan anu churon video calla sarai nen anin biak nu chuan jena nen an om ti sha in jena chu abeve chak thata jena po chuan thattakin abeve mai boka hetia Ibrahima nen na hlim taka anin biak na hian amalama hlim taka an om tlan lai te khashia chwa tirin an mita chuan anin en vonga an la in mangai ton ve ti chu hai rual ani lo ma se anin kar a thale chho tan dom chia tia miai chuan video lo thona an in misualin an ti nok vek no te chu aron tilanga
Mase video a chuan jenanen an thalak chu aron tilang lui tel tlat mai rin angein sarai huat to katling miai athik emawang chuan atuka jenan bia ka tumpo chuan abe thadole ta hau lo maya amma zan loka anin kara thato hle sia hetia abe thale du tat lo mai hi jena chuan a shetiam lo hle ni sarai chuan achianu hnenah athin urna a an chua puile bor to chutia sarain abyak that dole talawa chuan jena chuan athin urna chu thup zo talo sarai tena chuan vakalin thil omzia awazot ta topa sarai chuan miai nena inin kar kha engtinge izep tlat ti alo zot letin hunkal to thilani kha tuna chuan chian mai kan ni to ti injena chuan alo changa sarai chuan ngei mel tak hian ka thin ti rim nan ibial no hlui lo shwai vel mo atile saka jena chu thin rim sai na local bok nen sarai chu changlet ve sokin itan engkim ka huam te lul nen kamamo per lai poi ni om lova min chana nekin min la ring lo zok zuiania ative mak mai kanin kar hit top vek ro se ati chuan sarai po alo thin urlak lo ve to box nen anin chen fel ta chu ani der mai rilrunat tak chuan jena chu bara in roi tur chuan akalta a miai la chu a hun taka alo in lan ve zat jena alo rui tran to bok net mia in thoidam atum na te chu thatak hian ngai thla a atopa chuan anin zui hota mase jena chu a in bwal har chuan a thil ti poizia chu a thachwa le sia shiom ti takin a in dom tlok mai miai ero chu alom vur thung hle karamanu chu sarai teina alo in lan hlula a fapa tak chunga biak thei to lo wang chuan amanga ang to hle mai hi alo nia sarai chuan a fapa chung cha chu sha da nei le nei lo zo tin tun hnaya ami zedang talu tuk te hi achan om ang asha jingin aron zo top mai alo nia sarai chuan karama om dan te chungun taka ngai tu in kan survey me te om dan nen in ang riawin na sheta a rang taka karama om na vapanin vazo chian atum ta ni mase in chunga chuan tu man lo om si lo an venga mi te zo chuan an di chuan karama chu long manga zin bo alo tum thu chuan lo shila sarai chuan wa umzui ngalin karama longa achuang tur cha chu awamu mana rang taka wa outing in inat awanga I harsat na chu kama chon puyang che ti in a thema ka fapa po kan sarnat na ve thawani a ka in kol she lo che nya ti in tin tu ma sha ti du lo chuan tu manan sha ta ngai hlei nem ti in a thlem thluta trama ti chuan anat na enkol chu an chan ve ta karama po chuan be seina ane tharpha viau sarai po chuan karama uluk taka a enkol theinan a hna chu a ban san ta hiala a ban du chana karama nat na chu soilang lem lovin chol ka du satya tiringutin a bang ta ni jena chuan sarai bang tur chu lo thleng reng ma se adang du ei lova mana in mangai tak ni chin kha to na chuan misang mai an lo ni ta ma se sarai akal chatia karama chu ron langvel hlolin compania a share te chu shala in nu do feka du thu aron soi vele chia mai jena chuan karama omdan chu thathiam lovin I mo phurna I van hlen lo chiang tak tin an khum hiala ma se karama chon engtin ma lo chang du lova an tho pui te po chuan karama omdan chu makti in an lo soi ve sep sepa jena la an boina to te noi awang chuan a lo chau to boxi sarain bana the lu le karama in nup tok chu a in ruala wang chuan an in ngai zong ta ani chu ring ngala karama chu zui ru ka tum ta ni chuta karama omna mun fal tak thleng chu zuin in chunga chuan sara in do taka a enkol vel lai chu a mule boxi jena chuan arin hlel na te chu adik nia ngain a sapap khirh mai a chan thaberle a mei che mangai ber te chuan an bum ni in a ring het ta bursi heng thu jena nu in alo shal ve po chuan a ma tang dai to sarai arin lo thu te a fapa chu a mangai lo ti a shat lo sa vek thu te chu ha hi pin a soi ve a karama po chu miril ru cheta kani thu te chu a soi ve lo ma miai po chu ron in rolin karama le sarai te chuan an mani in company din an tum ve niang a te lo ti vel boka jena chu kar khat me mut mu po to theilawa om nuwa thu dik sha chak na chuan an heta sarai te ina chuan kalin karama nena anin kar chu soi chiang turin ati a sarai chuan jena thik thu chu lo shethiamin khatianga midang thik kwal tur khan enge ini kanin chen to a eng mai sha tur om to lo tin lo chang mak maya chuwa chana chuan jena thin urna chu ati zwal le sawa karama omna chuan vakal tak ngala karama chu wa an khumin ka company I hlam chia tuna ka me chik mangai ber min lak sak le mo atita karama la dam lo thin chelai lo ni bok nen jena hnenah chuan eng ma shelawin ti khamin ron an khum ringot su atilet ta shepa anin hnal zel na chuan jena chuan
sarai chu sung sengin zankhat amut pui tho chu asoi chuak ta hlo mai le karama chuan mak avahan ti tak inin mangai emokati awangin inin kara kalo tla zep du lawa tuna chuan no chi zuar anglekin ilo ngai ti ka sheta sarai hi ka thla to ngai lawang atita a ti chuan kum tam tak anlo in chan thatna chu zankhat thil thuwa atop ta ni atu ka sarai local chuan amma zana jena ne na anin hau thu chu lo shila mase jena no chi zuar anga ador na kha chu asoitel du mi alova alo ti boy le che ni chuan min lo shil wa tang che te shilin aman ama chhon zelang ti chu alo tiama sare po chuan thata ka ngai thla sakin jena chu anat na te shil mai tur chuan anor ve a mase karama chu jena laka alathin urlak lo sia engma ala shil du haulo eng poni se sarai chuan karamari ru ti thovin nan afapa chu amu tir vea dor pakhata chu hovin an hlim tlang khop maya mase chutia anom ho lai chu ti mai chuan ron mu fu in karama lo star ngar tu ani na thik na meng chuan ron meng ta a chanu in a star em karama amu thei bik le akwa lai amu phe chuan apuak ke lo chawani chumi zan chuan sarai chu kalchirin enga tinge karama omna ishereng sia shelo angai om tlata ichian thaber po engma min shilawang mo ti ina chwa chal ngala sarai chuan chan ngai na shan mai lo wa chuan ti mai chu ti tawin kan in chan chat na hi ti to pilani mai ti in kalatuma mase sarai chuan ngai ngam lovin karama nat na te chu shilta a ti mai mittu chu alwang hal zoi maya karamala chu ani telina chawtu tut maya ataksa chu na ati chin em wang chuan sarai lo kal man lo chan chuan an chen om te pu tu chuan an lo om pui ven nok thina ni kha chu akong khara anu chu aron lang hlot maya sarai chuan she chungin a om na le anat na chu anu alo shilani anu chuan karama chu thata ka bia in idu thlan na chu ka za sak che a tu ma ka shil dar lawang atia karama po chuan anu chu ringin akwa ngal chot meya miai po ti tha in ti in jena kyanga chuan a om zui chot maya general ru ha na de chu la kyan sak tumin a thei to pati hlim chu alo tum ve bok thina sarai nen kha chuan in rem hlol lawani kha atopa ichan thaber nen an labum zui chiania shiom ti na chan turi nei lo lim takhat om tlat ro ti te chuan thuron apeve hiala miai han thei to pa chwa bokanyang jena thinlung pu an ne ngang maya jena chuan anu puini turina som ta hial mai no ber po alom vur hle mo kor tur de chu a en puing hal soka ma se uncle na chuan karamanu chu an to hlok mai jena nu la chuan za shele glovin afapain a chan pari ruati na zia te chu soi ve luama aswal man chu alate lang ti thlengin a soi kai ta karamat nu chuan afapa chu tiang taka an soi chiat sakta chu na ti hle ma se thudik chu zeplat alo intiam to boxi mi in afapa an ngai dik lo na te chu apom top angai ta ni chu elai chuan ibrahim chuan anu hnenah jena alo lan to ngai lo na chan chu lo zota anu chuan amin soi to lo turin alo shil zomzat ma se no pang mai chuan engma she thiam hek lo jena chu angai chin hle sia anu shat lo hlan chuan jena chu avakol ta top mai kanu hi bathroom hatu a puyanga ania ti indo to shil vel chuta jena chu man mo taka in siamin sarai ta in lam chu pan ngala ma se awathlen chuan sarai chu himdam takin alo om loi si ibrahim chuan alo ti der ti an chathiam chia ma se alaka thin urlovin jena chuan ibrahim chu ko in thatakin ambezoma karama chu adam re arin to lo awan chuan sarai chuan thudik shil chu a han tuma ma se jena chuan lo pot chatin miai nu puya anei don thu chu asoi tamai sia sarai chuan makati hle a soi tura she mai lo ma se in ngai to harvatin lompuina thu te chu a shil ve a jena chuan akal san zui ta ni sarai chu athu sha chuan a chong na le a bathroom acha top mai lo chu ti the ane chuang lo miai la chu ami pa mangai kya nga chuan thamwang ta ka hun mangin a the ang tokin jena chu adwat ve a nalama po a thei top choin jena te company chu din hun ngaya a hlang le thei ta hial ma se heti khopa mia in adwa da angai sak chung hian jena chu a thin lung zong hian alom thei chuang mi alo maya a chan chu a thin lung nei tu chu sarai kha ani tat si ni kha chu sarain karama awatlo chuan a mela danglam riang maya a mel danglam riang mai chu karama chuan lo she thiamin a chana hanzo ta sarai chuan thok lak hak pa hian jena miai dupuya ane tur tho chu alo shil ve a jena khan min mangai tak ngai lo ni inalang chu ti ni lo se rang takin midanga apakai nga lawang atia karama chuan alo khungain
Idril rutin adu reng su keman ka mangai che ka du chelom atita ma se sarai chuan jena ala thla thelo wan chuan karma thu soi chu apom thelawa chwasan ngal mai antum chuan karma chuan lo ko dingin ka du zia ka shil che kha min huat pha lola ka dam chung toi tia hian ka du zong soi chwa ve man ka du ni atia sarai chuan athil ton te chu achanu hnenah soi ve in ani po chuan thik to lovin athiam angin thuron alo pe ve a timai hian karma hi adu hle a asam te tidang lamin karma du tur angin omvyang ma se karma chuan du silawa ma se beidong du big haulovin engtine mo chetlak alatum chalani chutiam bok chuan sarai chu fuin jena chu i mangai ni chuan khanu khan he tirna su soi trang ro tina fuya imi pa mangai kha ichil lo chuan in chi rengin i hun i mangral mayang atini ti chuan atuka sarai chu che chhuakin jena chu in hu puya soma mase general ru chu ani lo zongin akal le tatlat karamanian anin ti thiam lowanga thuron abe sayan yang ti in sarai hnena chon toifel athian karama chu chan foi khat pelero ati deuh tepa akal san le ngal jena hian entika ma min ring to don lovani hi ti in sarai ril ru chu abwai le a jena chuan sarai the ngil vat vata malampan adu zwal ta sawa mai hnena chuan karlo tura in nei mai adu thu asoi ta top miai chalom hle ma se adu angin ala in ring mandon silawa khuna tepter to si ariru chu ha chanta chuta jena chuan lo chung thamwanin somlama boy lola idu du chu lam khom zung ro alo ti dam thlap mai me chuan kwa cho in jena hian amanga ive tak takani aring ta ni ti chuan le jena nu puyani huna an in tur de chu alo hwalo vela jena hnena chuan he in hileila kan fa te selen nan po cha ang ati chuan jena chu azam selek lek mai ne na shaileng han choi tur em chuan suang tuana alo la ne ngai silo chutia ngai tuana ala mama ngalom in ne na turatan in ruam man jok ro ti na nar da zoka sarai po chuan jena chu thengil alo tum ve to a mase karaman adu na chu narin in ngai zong khirh lovin ke en kol ring tang che ati chuan karamatan ngai thak awan shi om tak a me che du em in chutia achang tamai chungai thiam lovin min en kol pu angai to lo min kalsan meiro ati tatopa sara in timai chu khol ngalin karama mu da folo thu chu awashila timai chuan cho chhun siam saksok sukin karama chu va pe ka tumani ma se awathlen chuan karama chu chhuata alo let rang mai an chen omte puina hwang chuan kara hlangin hospital lam chu an pan pui ngala karaman tima i amu chuan anar lem lo ataksa chaw to matin ni sarai le karamanu po chu lo thleng ve watin doctor chuan an hnenah karama cancer chu ataksa hun sanga a try dar to ti chu alo shil ngala atan tam chwale theina atlem ti soin ahun taka damdoyan en kol lo chuan apoi thui theizok ti le karama chu ril ruha lo the ang bera anda angai thu chu ashil chara karama kyang omte chuan adin hundik tak chu shema se ahnena chuan thil chu atha zongin an soi lui tranga a in en kol that chuan relo te nuwa adam le don ni in an soi ma se karama chuan a om dan chu jena shat ala hlaw ema a chan pamut ti off chu a hlawani jena khasoi pui tur kaneya kadam huna kavatlo anga ti chuan abulami de chuan an lo pom pui ri top ina an ho nu chuan karama kyanga timai chau chu om to a hun tha chu in timai chuan karama chu adu thule akyanga om renga du thu chu ashilta karama chu lomhle ma se tima in ahun le ni te ama enkawlna'n amang ral tur chu a in thlashunga ama awanga aboi chiam ai chuan ti in sarai zo ka du thu chuan a chang ta top mai ami padu berka changa thu chhuak chu timai tan chuan ngai thla ka shiom ngai hle karama hian a mangai zia sha se chu o mangai lel velo ma se atana a in pek na le ami padu ber boral ma ngeya a enkol ve theiringot po chu a chan to ka ruatin lungoi takin a enkol chhun zom ta thawani ni kha chu jena chuan anu pui hwal chu restaurant a lu puya maktak mai sarai bok chu lo omleta mia in mu chuan in ti thei tak mai han kan in nei na tur thil ve buai pui char chuan a chau nup theilom awati shama jena chuan rang takin an thut na tura chuan a shwai ngal dai an han chu fela miai chuan a phone phorin mokor design te chu jena ko mu kwal vela mase jena chuan sarai chu atong pa chuan amel zeu reng mai anin mel ton ti miai na shat vele thikta sarai chu a client tenin an in bezau chia tia jena chu a chua chala jena la chuan sarai shat tur kherin in nei chung changi soi chiam ani kha ati ve mak miai chulung oilo takina chuak ngal jena nu hnenah te chuan vavuin jena hian sarai hi ala theng hil theitlat lova ati vela anula chuan lungai su
fai pai huna sarai chu thei ngil wang mayang alo la ti sam e zui jena chu a thui shoi pakhat chuan midang te thian lung in fiam pui mai lo tur chuan alo zil vea jena po chuan in thiam lo ruk na anei ve reng miai hian a har satna te apui na sa sia ti in a khongai le dewa ti chuan ama a mia in a o deuh kha a lei sak ta tok mai miai chu awa han lom tak jena hne na chuan kanin kar mai na hi ka tan chuan atok renga lom atimoi nai ve vela mase jena thinlunga chuan sarai chu ala thi thei der si lo ni kha chu jena te in sakna che swalan omle ta an na thok pakhat chuan na taka hliam tuarin damdoi in an lo da ngala jena te po chuan thleng phei ve wata ama ero chu mak tak mein chu damdoi ina ber khirh chuan karama chu an lo etmita sarai alo tlo zo cha chu jena te nen chuan anin tong le ta jena chuan sarai chu mu vele heta engei ti fapa thawak na nge tina zon ngala ibrahim chu angai to ema wan chuan vakan ngal rum tum hial mase sarai chuan dot lo soiwatin ama ni lovin ong tu zo kha adam lova alo ti a timai po chu lo lang ve watin sarai dot war soi chu lo tui ni ngal ti chuan andam lo kan tura ber chu sarai chuan a han kan pui ang lopa miai chuan andam lo kan pa chu a fim khur lo wanga pu in a tong khum ta sek mai mase sarai chu lo tong watin andam lo kan lai ril runom nan a tong kam te chu a her moya miai chuan aning ngei mai chuta jena chu kain ala chwa pui dai zui pona chuan jena chuan khadam lo pa account da khan poisa tam tak thun sakin anu pui fanaw te tan om pui alak sak buka athil ti mi ai na sha chuan chul lo ati thu lo soya mase jena chuan ka company thogani a kamo phurna lom ati ve mak chuta mi ai chuan ala du tok lo isum e sak dan chi azong ani kha ala ti cheu mai jena chuan mi ai re ruput mang chu mak ati nge mai anu pui hwalin chu tiang ri ru apu ti a sha ta ka chuan police station a thil thleng soi fel angai chung changa po sarai chu kalpui turin a som ta teya mase stepa an kal lai chuan sarai chu atlut teu khirh mai jena chuan alo dom man lau chuti lai tak chu miai chuan alaron hu man zui thinrim takalokal nain thil omzia chu ron zot ma se jena chuan alo bengkhon ei lo sarai niana chuan a that lo azota zoka sarai in thlashung lu tuk chu akal son dai miai chuan jena chu en wangin chuti taka sarai hi ilangai to ani chuan kan in nei ni po son hlala alo ti ve hun zui jena chuan miai ne na in kar chu ngai to re orawin nupui ta na kalo som hi ka ti swalangem ti a in zot hial ni lo liamin karama birthday po lo thleng ve a birthday lom sakurin adin hun sha te chu anin puwa cha sapa karama chen omte pu tu po bazar ve in karama du zong tur ang te chu anin zot to na mase chulai hmunna chuan jena nu somaya I chu alo om ve tlat mai an pu tuwa karama ming an lam rilai chuan abing aver khirh maya karama omna chin shachak chuan chupmi te pu tu chu azui zela atopa chuan an ve ngan thleng ta karama pon a birthday lom sakna chang an sha chu alom hle maya beidon na lakata a chan zia te asoi chuak hial mai ani mase anuwa kwa pa chuan somaya I mitui tling pia chunga lo ding chu awa muta jena ashilang ti hlawin awa umzui ngal anin mu chuan anin kwa ngal top somaya miril ru chelut tuk po chu a in sum zo lo a fapa chian thaber karama chu alainat mani ramdanga ka shwai chenga inat na chu tun ai thazokin kan enkawlna'n ti a som chuan karama chuan alo nara thil pakhat che adu ka nei khongai takin jena kha kadin mun hi shil su ti inange na ngai hle maila ariru ti habel ka du lawani kadam thathuna engkim kala shil do na lom ati chuan somaya chuan adu thlan na chu apom saka ngai si mituinen anin kalsan ta ni jena tela chu anin nei na tura an lo la buaya mia in mitam tak soma du lain jena chuan arem ti silova mitlem te soma in nei na simple tak le romantic tak nei adu lain miai eroin atam thei ang ber soma thate lak choi chu adu si jena la chuan thalak te khalom ka du lo online na mi in ka chanchin nan lo soile vak dur kha ka du lo walom ati tlat boxi in hnial na tling chu awa han tam thei tak em ti chuan anin nei na ni ala omtia miai chuan jena nu chu thil soi fel pui turin a han kola kol reng alo la du talo ina howatin thil omzia an vazo chuan somaya chuan in nei na hian ka inrol pe ri lo ti in alo chang tlat ama khan a phur sar chin khan isia thok le khata azia thlak ta dai mei chu makan ti hle jena ngai thalo chuan tlaya chuan anu chu thil omzia azot ta topa
mase anu chuan karama hnenah a thuruk soi chhuah sak lo turin alo tiam to box si dot var soin in neihna tura hian kariru ka sengna salutuka ka chaw ve ni hi atita daya jena chuan a oi vele mai boka hannur na deuh se thudik chu a hriani mai tur ti chuan jena te in nei ni tur chu a hnai ta viawa a le lama karama chuan hritlang lo kai tlat mai ani ang tan chuan hritlang satlia lek po poi thui thei tak ani awang chuan angai to om viau maya timai chuan a om dan chu muthiamin hospital lama kal tur chuan anora mase karama chuan khemo kalak lim chuan ka hritlang zia lom ti na lo hnial tlat maya timai hnenah chuan hotura ti in muthadama du thu soya timai chuan she tak chung chuan a chhuah sana ngai si jena la chuan a thian pa chu na tuarin a mek ti re nga she si lo chuta mi iphone manglai chu va she fu in anin nei zoa an om dan tura soilai vel chu awangai thlafu a fapa ni ne lim taka omatum dan te sha chuan jena chu a in ngai to chiang kok kok mai mi ai kya nga hian adam chung hun mangin chung kwa an din tur te chu angai ngam chia lo ni danga po ariru ha chuan karama ina chuan avakal china mase anin haule mayang ti hlawin akongka chu akik ngam ngai lawani hemizan po hian achan pa ina chuan vakalin amma ang bokin kongka chu akik ngam lo le a in chunga karama chuan thi aswala alet rengani ti reng a shesilawa anin nei nan dar kar som che a to tia jena po chu abwai ve le a achan chaber chu ni khoshelawin zankhat in swata alolet reng si timai chuan a hmu vele damdo in laman panpui le ngala reilo te nuwa jena nu le karama nu le sarai te po chuan ron thleng ve ngala doctor te chuan an thei top an chua mase ni khwa a sha lo na tang chuan an kai har zo tlat lo maya adin mun chu ader thong tak zetani mase an boina kara jena te in nei ni turani awang chuan karama nu chuan somaya I chu ho tur chuan anorta a jena hnenah engma shil lo tura cha lom lomin karama chu lo ngai to lo phot mai tur chuan an in shila somaya I chuan shele mase afa panupui nei nia a in lan velo chuan jena ngai chu a thadon silawa ina hote chu in ngai to fe in jena hnenah chuan thudik shil mai chu adu rum ruma mase amonu turnu le pa te chu an lo phurna sa to mai si hospital lama la chuan karama din mun chu lo hiam bel thutin doctor ten thei top chwale mase an chan zo te lo sarai chuan trap chung chuan jena nu chu a han kola karama aboral thu chu aron shil don ti shilawin jena chuan lo chu saka athushiat chuan avahan chhong tak em annu fatrap hom chu miai chuan ron sha in aron ngai vena mase jena chuan kalsan makin karama omna lam chu apansan tadai damdoi in abathen chuan thil omzia awazot chiang chiama chuta tak chuan anat na zong te chu timai chuan lo shilin nizana akhusika wang khan talbuain aboral phatani atia jena chuan ahma zana karama in kota adin lai khangai to chhuakin o kongka khalo kik luini la hetiang te hi athleng lo tur ti in thiam lo na hle lena khatta achan pa omdan te thut chu atwar thiam lo nge mai sara in lo nema tum chuan namsonin kalaka adam lo thuin zepa ka chan pa hinang mani wangin aboral ani hi voin hian karama chau ni lo keipo min thattelani ti in sarai chu an khum ta shepa anu laka po chon thin urin karama du dan po ni se min shil mai turalom te tran kho tlatin karama dam lo thu lo ze pui tlat tu te chunga chuan athin urvek ani bere miai po chu ani ne na mun tur an wa sei utwa chuan an chan pa chu sunin alo trap ve kera ma se chu ayana ati zok chu apasal turin ani ne nia akalsan ta dai khani anu le pa te chuan lo ho tur thlemin jena hian inin ne na hi angai poimo tak tak lawani hi ti tenan tong khuma mase miai chu ala ho du bik chialo hebizan hi chanchin thalo shetu te tan chuan zan du omlo tak ni in ama shetu te chuan an tuar hlom hle a phumani ni chuan a thlana soya an din thup lai chuan jena ero chu thingkung phena aloding tlat thunga achan thaber har sadna ahma chon pui lawa wang chuan a in thiam thei tlat lawa anin mu nun ber tumla chuan an la in hauzui si shiom ti na hlir hian akhatani karama khan athi ma khan a company share zong te chu sarai fapa mingin lo da aveka mase ibrahim chuno pangmai alani awang chuan anu chuan alo enkolri angai ta a chumi omzia chu sarai chanpua le jena chanpua inzat che in an poimo na po a inzat vekti na ani
eng ang project po khoi don se an pania an pumpui na kha angai zel don ti na ni chu timai po chuan karama bungrua da fel tum na lama lekha alo zia chu a mu fu hlok maya chu lekha chuan sarai a mangai zia te ziakin a company share a fapa minga ada po chu pom sham tura angin na azyak tel boka company share kha an tan chau ni lovin no pang dam lo tam tak tan ham that na ani don wangani sarai chu charity association din tura cha bokin midang tan malsom na ni turin na du thu zia bokani sarai le timai chu mi tuita chung chuan lekha chun chiara adu dan ti hlotlin sak turin sarai chuan company share chu pomta a timai nen chuan in thurwalin charity association te dinin an enkol dun ta ni ma se karama du anga oma ma an son zel lai chuan jena ero chu ma son theilovin ala om tlat karama thana te chuan ni tin avakal china ni khat chu abo ta dai mai a manager chu ron texin company chu akuta ada thu chu aron shil topa chu thu mia in alo shet vele manager chu bia in company a jena ti tur angte chu ama ti tirmai turin ron nge na jena khan a company tlak chiat lai takin miai ramdanga omle chu shwai ho in a in pui tir kha ani boxia miai hian amo phurna a angai mya mai ni office a chuan in la thu takin ro chu a rel chanta a tu hnaya thil tleng te kha tu ma soya phal lo bok tin an na an tlin lo ni chuan an na changa a ban mak mak tur thu te chuan a vau zui hial ma se an noya shi om ti taka na an tho lai chuan sarai chu aron in lan hlola jena nen an thu nei na a in an wangin miai thu lo rel to te chu aron siam danglam zung zung maya ma se maktak mai chu miai hian sarai hi tong khum na saviau chin ma se sarai hian engten ma atilet ngai mya lo meeting an nei na a shareholder ani velo wang chuan miai chu tel thelo ma se sarai chuan a thlawang lo hawin manager ania lom ti in miai chu a ko lut zo khya mai a mai ro chu miai chu chapo tlatin sarai ne na chuan min lo khongai vel kha ngai lo atita zeka thakadaral le nu chuan jena chu alo hole ta thut mai miai chuan lo kai vatin a om lo hlana company alo enkol char dan te chu a shila sarai ilo in rol chena chuan abuai nuai mai ti in tu man athu an oi to lo thu te chu alo soilwa ma se jena chuan athu soi chu awain a oi teu lo mai a manager chu kovin a company din hun chu azo chiang ta manager chuan karama khan a share kha sarai kuta ada thu te choin charity association te din tura angen nen lam chuan a shil veka tin sarai noya chuan company po in ma ason ti a shil bokani chumi nuwa jena chuan anu chu tlo ve a somayai chu karama boral na awanga atra na sat ema wan chuan alo tar sat ni ina shani somaya I chuan afapa hnenah chuan I omlo hlana sarain company alo enkol dana hian kalom hle a me che thatak ani ti ka sheta ati dap tapa sarai ne na anin karati chha sakta ka wang khan ngai dam dilin an pani in kar chu siam thale turin angen ta hial mai ma se a chuan pa thi na chu je na chuan la tuar hle in anat na tele a har sat na te sara in alo ze pui kha angai dam theingang silo atuka sarai te ina avakal chuan sarai chu alo lom khop maya jena hian an in kar chu ron siam that atum ani ina lo ring ngal ma se arin lo ang tak mai jena chuan atong khum ta tlat mai karama thina wang khan engtika ma ka ngai dam ngai lawang che ti in akal ta dai maya sarai be se na chu ati che chiang nge mai jena hian alo kile changin mutmu po ala tu amu malawa a me se mangai berin alaga thupoi mo lutuk alo zep kha ngai twa kirin a om thei to thot lo an khwa chu chwa sana tum ta meeting ko fatin a lawyer de ne na chuan a company chu anu ko ta da adu thu soya ma se somaya I chuan alo pom du mi alo a fa patelo chuan a om thei don lin a in shatlat lawani ma se jena chuan a thu chu a son du tlat silo chumi nuwa miai ne na chuan vokal le in dubai lama akal san tur thu awashil bok miai chu athin ur nge mai atira I company tlak chat lain pui tur che in min kawa tuna hian karama khabora lo se chu kan in nei to nge yang ti te chuan an khum vak vaka ma se a an la chu jena chuan enga ma ngai saklovin kati bal ti chau chuan a chang anu le karamanu hnenah chuan ramdanga omdon ma ila kalokir to don lo tina ani hleinem atia sarai ve thung chuan an charity honlom na chu alo ba sai ve a timai chu program a thu berni in karama asuna asoi nuwa midang tanamal somna ni turina in tiama Ibrahim po chuan alen huna midang tran pui tu ni chu achak ve to viau buka chuta somaya I chu lo lut hlolin
Jane chu Dubai lam panin tu na changa dar kar nia achuak don ti aron shilta sarai hnenah chuan a fapa chu chel turin angen ni ma se sarai chuan a hre tlat mai Jane chuan min hwalom ti na changa somayai chuan ama inin kar kalau ti chha sakchi awang hamin ngaidam sham ro ma se Jane hian a mangai berchati ka hrechiang ani atitlat mai si an bula omti po chuan sarai chu lo tur ve in Jane wa umzui tur chuan an lo nur loi loya chuta sarai chuan chetla ka tumta a ma se Jane in awathlen chuan alo ruak veksi somayai chuan airport lama pan me kani arin thuron shil ve in idea thata ka nei ta Jane driver chu kolin car chu achia anga soi tur chuan a shilta a an omna chu sarai hnenah awashil le ngal vat buka reilo te nu chuan Jane motor kong sira lo ding ran chu mu in sarai chu a chuang ngala Jane chu ko vakin car changa lo chwa chuan aril ro zong zong chu a shil fight to vek mai kapmangai chia nangpon min mangai ti ka sha ma se kanin kara buana kan siam chop zela in siam thaila in kople ang ti in kan hun kal to akan thil ti diklo te zankhat in sirila bul itran thale te ang ati ta top mai Jane chu sarai thu soya wan chuan lom ple ma se ama ang bok khanan omle ang ti hlop na chuan khata akara chuan lutin atum ram pan chuan an tlan le ta dai ma se reilo te nuwa kara tang chuan ron chukin aron tlan let le a anin kwa ta vong mai ani chumini tang chuan in chen to lo turin an in tiam ta ni atuka chuan Jane chuan meeting ko le in anauti ho hnenah chuan karama boral na chu tuar hlema ila aladamati hian malam panake kan pe na ngai ani atidap tapa sarai chu kai na in thalia anin nei tur tho chu apuang zar bok mia in an thu thara lo sha chuan asang nge mai Jane hnenah chuan ka thin lung hi in fiam na ni manga kamwal phol tu atia Jane la chuan ka ti bal ti ba kin a chang le lo miai chu thin rim tak le zak tak chuan a chuak ta topa Jane chuan Ibrahim chu ni tin mai hian thil thar a lei china a khirh hlaw wangin uite po le sak hiala Ibrahim hian mei cha le mi pa te in ne na chu sha thiam lo ma se pa anga en thei tur chu amamo chin hlea Jane hi atan alo in pe zo bok nen pa tan chuan apom ta ne mei po chu zu le sa atlanin aril runa chhoi da malo tum ve meka ma se in ngai to har fatin ama mangai lo tu mi pa wanga rilru lo ti nat vakka hlong na a om lo dia shata ti chuan Jane te hnenah chuan vakalin thinlung takin alom puina te chu avalan ve a thlim taka om tura cha in akal san le ta ni kha chu Jane chuan sarai chu in le sakatuma ma se in le turan zon na lama chuan sarai chuan apasal boral ta te in kha an lo zo reng ti muta apasal masa chu aboral na rei to vya ma se achung te chu ama chung te ang che in amangain aza sak ve a apasala party company chu leiba an nga lu tu ka wang chuan lo tla chia in an lo tal buai vak mai hi alo ni a fapa naw pang berla chuan poisa khel manga sum lak lu atum na lama an sum nei sa zong zong alo khirh chu lo ni in an ti ngai na shelo chuan an in chu an lo zuar top mai hi halo ni a ma se sara in le sakatum chuan an lo rem ti tlat lo a har sa zia le ara thei zia an sheve thosia an mani akhonga ya wanga shiom ator le chu an phal lovani ma se alama Jane atangtlat sarai hlimna ani chuan engkim ti a huam si ti chuan Jane chuan manager ming chuan in chu avalei tir tapmia anzorna aya tawdein ala le tir zui chuta anma ani chu lwa zui tura somin sum an nei hun huna an lak le thei tur chuan ada sak zui ngal boka thalo liam nu chuan sarai pon mo kor chu a hata zan maya ani nei na chim tur chuan Ibrahim apu te po an chungin an lo lang ma se hlim taka hunan man lai chuan an in lei tu manager ming kha an lam rik an chata tlat mai Ibrahim pate chuan Jane an thok te chu wa zo chiangin an in lei tu chu Jane ngei ane ti a she theita a chung te ne na chuan let le watin an thil shat te chu mak an ti hle maya sarai chuan mi tha tak ane ti an she thiam ta tuna chuan an tu pa po ngai ngam devin akuta anda theidon ta e mo le mo nei tu chu lo chhuakin mo nei tu chuan anupui tur chu chiman to takhi or tira beng be po abe tir ngal buka ti chuan kong khar chu kanin mi pui chuan alom puinan kutan lo beng dur dura Ibrahim apu te chung kwa po chuan Jane chu kwa in lom thu an shil mol mola heti hian mi pani in mangai tak tak te chu kum khwa a in chen to lo turin an in zom ta a shingnuna hian har sat na to thin ma ila
beidong du lova malam kan pan tat chuan atua pa hlotlin na kan pu nge nge yang